Vawiinah hei ih kan sawmna ngai pawimawhin in rawn kal a, kan lawm khawp mai a. Ih thuhma tawi te ka neih duh chu vawiina programme hetia neih kan duh chhanah hi khilai pipu sul hnu velah kha a ni ber mai a, khang thil ka hriat chian kan duh a, tin thil dang te pawh kan hre chak tho a ni. Chuvang chuan zalen deuhin thil min hrilh ang a, kan ngaithla ang a. Chuan vawiinah hian in beisei angin kan lo awm lo ang tih ka ring a, ih in rilruah khan tam deuh hlekin beisei mai thei amaherawhchu insawm teuh kha tha lo a hriatna kan nei a, a chhan chu tiang thil eng lo han sawi hian ah ngaihtuah chiang mang hlei lo a, mawl mang deuh deuh a lo inhnial te hi a awl duh a, chuvang chuanin a hruaitu bawrin kan hriat a tha tiin ngaihtuahna kan hmang a, tiang chuan kan han inruam hman a, chuan kan President hi Delhi lama kal avangin vawiin han a rawn tel thei lo a, chuan kei hi Senior Vice President ka nia Vanlalruata a ni ta, chuan heta mi kawr dum ha hi a ban phar ve zeuh rel rel a aw ni Pu Lalrinzuala Chawngthu a nia kan Vice President a nia, chuan Pu Lalramthara eh Parama kan GS a ni ta, chuan hei heta hi Pu Muana Pu Sithlamuana awm a ni Organizer a nia, chuan ka bula hi Pu VL Thazoa kan General Secretary a awm a, Pasaia hi ka ka introduce tel dawn em ka hre chiah lo a, introduce tel thei tho pawh ka nei ka hria ni hi Prism NGO kan tih vang lai atanga inzui reng kha kan nia, hetia kan han tia PC ang zawnga kan kal hnuah hian nihna nei a duh tlat lo mai a, kei chu nihna nei tur ka ni lo a ti tlat a, chuvang chuan ka introduce pawh kha fuh ber lo mai thei a, a fuh mai thei bawk a chi chu kan sawi zawk ni se chuan umm thil danga kan luh hmain in hmelhriat tirna kha tunge ni mi pakhatin a han sawi mai kha tha mai em nangmahni lama hi a. Aw vawiinniah hian introduction han tih khanin keini hi pawl kha kan ni hran lo a amaherawhchu Mizo hnam te Lungrual taka hrui khat vuana mi sal awp beh ni lova kan awm hun tur thlirin Mizo pum huap khan Mizo hnam inkhawmpui congregation an tia congregation chu a ni lo deuh lo maw Congress te pawh a ni thei lo maw tih kha a awm thei ta amaherawh chu congregation tih kan telh chhan hi hetianga kan lo din ve hi thiamna emaw political career helaia background engmah nei lo Pathian tirh tawp kan nih vang khan a congregation tih kha kan duh a ni keini chuan. Chuvang chuanin ram hi Lalpa ta a ni a, Pathian thu lo chuan tumah hian ram hi an khawih chhuak dawn lo a ni tih hi ka hriat thin a ni. Chutah chuan a meizang hlap tu ah te tute nge an awm ang tih ka ngaihtuah thin a, amaherawh chu Lalpa hian min rawn tir ve na vawiin min rawn hriatpuiah hian kan sawi duh chu introduction han tih khan Enge ni pawl ang kha ni bawk si lo, movement kan ni e han ti ila enge kan nih pawh kan hre lo a ni. Chuvang chuan Mizo pum huap hi ni se kan duh mi zawng zawng lungrualin khatah han introduction nei tur pawn engmah kan nih lo vangin kan hming chauh sawi theih kan nei. Lehkha te kan thawn chhuak ve a enge in nia te president pawh kan awm lo engmah kan awm lo engmah kha kan ni lo tawp tak tak a. Hei tuna Pu Sai ngei pawh hi heta zingah kan zinga mi tho a ni. Khami zinga tui kha chu member an ni vek mai ni. Chuvang chuan engmah kan ni lo, member kan ni vek ta. Member ah thusawi thin keini chuan kha pawl anga political party te ang chi te ang NGO te pawh kan nih loh na atang khan Pathian tirh tawp kan nih vang khan a speaker ang zawngin kan tlan a. Tichuan speaker ang in kan ti ila a zahthlak te pawh hi kan ti ni. Kan nih ngai lo thil vek kha nia. Pathianin min tirhna zawn rang an rawn sawi chhuak ve pawp pawp a, chutah chuan hei eh Mabiaka kan tia ni hi ST Lalbiaksanga a nia, kan speaker zinga mi aw hei hi chuan Lal Lalchhuan awmi Machhuani hei hi PC phei chuan an hre viau in ka ring a, tuna mite nin hriat leh hriat loh chu ka hre lo a, Pathianin a hmang nasa a, ram hi Estheri Bible Estheri atanga Pathianin lian deuh a te unautin thawn than thawn thu kan han tih hmang a. Ram awm dan tur Pathianin nasa taka a hrilh a ni ta. A bak hi chu ih tikhan hei introduction han pek tur pawh kha a awm chuang lo nih chu. A nihna takah chuan active deuhin keini ho hi kan awm a mahse nihna kan nei lo inti teh ang ih tiang kha a ni e. Kan ding leng a, a bak chu ka din a tul tawh loin ka ring a, kan hotunu hian hun a hmang tawh tur a ngai ila. Tawite in thuhma ka neih duh a, a hmasa ka sawi duh chu party thil a kha party chu in ngaihsak ve lo vek in ka ring a mahse tawite ka sawi duh laia chu PC party kha kan ni ta a, PC party ah chuan kan thupui bera chu kan ram kan hnam kan sakhua a him tur a ni tih kha a ni tawp mai a ni. Thil dang zawng zawng kha chu thil dang a ni ta, kan ram, kan hnam, kan sakhua him tur a ni tiha kan thupui ber a ni tawp a. Chutah chuan kan ram chu engtin nge him ang, khawi lai nge kan ram a nih, kan hnam chu engtin nge him ang, khawi lai nge tih kha kan rilru hian awm ve reng mai a. Chung avang chuan helaiah ih khilai pi pu sul hnu bawr tih thawm te kan han hria, youtube atang ten kan han ngaihthlak atang khan hriat chian kan duh a, chuvang chuan vawiin hian kan han sawm cheu a ni. Chuan mimal deuhin tawite kan sawi leh duh chu kei hi ka subject chu history a nia, historian chu ka ni chuang lo a, history hi ka subject a nia ka zirna chuvang chuan history hi ka tuipui a, ka chhut ve dan chuan Mizo history hi a bu hi ka ziak ve a ni, ka la chhuah lo a, ka ziak ve a, ka chhuah hunah chuan inhnialna chawk chhuak hnem viauin ka ring a, tah chuan Mizoramah hian ka chhut ve thiam danah chuan hmanlai tak tak lunghriam hman hun lai kan tih maw hmanlaiah pawh hmanlai lutuk tawh khatah pawh khami zinga lunghriam hman hun hnuhnung Neolithic Age an tih mai khami lai kha Mizoram mihring an cheng tawh a ni tlat a na chu chu document proof a awm a chhan chu hei Trek kan tih museum vela kan dah ho en hmanrua kha ni ta ni. Lunghriam hman hun lai helaiin an cheng tawh a tute nge kan hre lo a ni. Chuan chumi loa kan history lo lang leh thei a chu tuna vawiina kan subject pui ber pakhat nei tur vangchhe thil bawr vel hi ni ta. Mizoramah hian sap hoin lost civilization an tih maw? Hmasawnna lo awm tawh bo ta hi ropui taka awm a ni tih hi ka thlir dan a nia. Inhriat hnu tho a nih ka ring nain kan sawi nawn duh chu Vangchhia chu kan hria a, Vangchhia atanga hmar lam pheiah Lianpui a awm ta. Lianpuiah khian Vangchhia ang deuhin thil nasa tak a awm a ni tiraw? Chuan chuta tang chuan a hmar thlang lamah Kawl kulh khua khi in hria ang a, Kawl kulh khua Kawl kulh a nihna chhan hi Kawl kulh daiah khian lung kulh chim tawh a awm a ni. Chu chu kan pi pu te chuan Kawl ho sul hnu an ngaih vangin Kawl ho kulh a ni an ti a, Kawl kulh tih hming pu a, a khaw hming pawh rawn chhawm ta zel a ni a. Chuan chuta tang chuan chhim zawngin a phei ta a, chhim zawnga kal phei zelah hian khilaiah khian chat laka awm rual khian tui chang pelh phei tawh hnuah khawhai ram chhungah khian lung van do a awm a ni. Hemi chalrang nena a ramri na lai takah khian awm thian chu chu a bo tawh a ni, an ti bo tawh a. Chumi piahah chuan khawhai ram chhung la ni tho ah khian tian a tlar phei pat pat hianin khawhai ram chhung tho mualkhang ramah khian lung van do tunah pawh la ding reng a awm a ni. Chuan chumi zawn phei chiah chuan Sialhawk ram chhung lungpumah khian lung van do a awm leh a. Lungpum atanga phei lehin Biate ram ahh enge ni kha a tlang hming khi kan theihnghilh thut chu Biate thlang lam tlang lian deuh lungdar lam ni lo zawk Biate tlang thutna ber khi a hming ka theihnghilh thut khim khimi ah khian lung van do chu a awm leh ta. Chuta tanga chhim zawnga phei leh chuan lungdar daiah a awm leh ta a ni. Chu chu hetian kawl kulh te nen khan tian a in a inzawm phei vek a ni, a inzawn phei vek a ni. Mahse rin ngil ang chu ni lo a. Chuan chumi piah leh ah chuan North Vanlai phaiah khian Lersia kulh an tia kulh chim tawh a awm a ni. Hmanlai sul hnu. Chuan chumi North Vanlai phai atang chuan chhim chhak hawi zawng hreta chhoh khan Farkawn a awm ta. Farkawnah chuan sul hnu ropui hmuh tur a awm loh rualin a bul lawkah lamsial puk velah kha ruang a ruang ti dawn aw ruh ro vel awm teuh kha a awm ta. Chuan Farkawn khaw hnuai khua atanga a hnuai lam pang atang khian vangchhe thleng rak khian tiau kamah khian lei rut a awm a ni. Hmanlai lam lian a ni ang nge hmanlai kul a ni ang tih hriat loh lei laih khuar ten tiau kamah hian vangchhia thleng phei thak khian a awm ta. Chu chu a ko tlangah hian lung a inrem vek a ni. Chumi a lan dan chumi chumi en chuan chu hetian in mitthla thiam ka ring a kawl kulh maw chuta tangin aw ka sawi hmaih pakhat champhaiah mangkhai lung a awm a tiraw champhaiah chho a chuta tang lianpuiah lianpui atang vangchhia chuta tang farkawnah vanlaiphaiah chuan tian a rawn phei leh ta khilai khian lalram ropui lutuk hmasawnna ropui lutuk hi hmanlaiin a awm tawh niin a lang a ni. Chuan chutih lai chuan han en khan a a khawthlang lampang phei chu heta kawl kulh leh lungdar te tlar pheiah chuan lungphun lian pui pui kha a awm ta ringawt a. Mahse chhak lampang, chhak lamah pawh Vangchhia leh Farkawn inkar maw a chhim chhak hawi hretah khan ih hmanlai kulh rawh kulh ral venna kulh ni awm taka chu a awm ta a ni. ropui taka chu. Chumi ni chuan khiti lai hmunah khian civilization ropui taka awm lai hian khi lam pang side maw a chhim chhak side ah khian Burma ram chhungah khian Lalram chak tak a awm ve bawk ang tih kha rin thei a ni. Chutiang vela chu ka thlir dan nia bak chu ka sawi thui tawh lo mai ang. Chuvang chuan hetah hian civilization ropui lutuk a awm tawh. Chu chu tute nge kan hre lo a, kan pi pute an ni nge ni lo kan hre lo a. Mahse tunah hian India in min chhuhsak an tum mek a ni. India ramah hian Lalram ropui ber chu Mughal ho an nia. Mughal ho khan Chittagong khu chu an rawn la a. Mahse Chittagong hill tract kan tih tlang ram chin, kan pi pu te hauh chin hi engtik lai maiin an la ngai lo a ni. Chu chu anmahni thuziak zawng zawng ah a awm a ni. Tunah hian phuahchawp bela helai hi rawn lak an tum em mawn chu tih tur boruak te pawh hei a awm chho tan ta. Chung chu chiang zawkin kan hriat ka beisei a. Chung hre duh chu kan ni e. Chuan chung atang chuan thil chiang tak vawiinah hian kan hriat theih kan beisei a. Chumi kan hriatna atang chuan keini hian kan theih patawpin kan theihna zawn tur kan lo dap veng a, hmalak ve kan duh ni. Chuvang chuan hmalak ve kan duh avanga min hrilhfiah tura sawm cheu kan ni tih kha min hriatsak ula, hun ren loin a fiah thei ang berin min hrilh sela chuan zawhna zawh sawi lak loh lai zawh duh deuh kan neih khan lo zawh a rem angem nge a zawh tawh hnu kan nghak dawn lo in zawh zel mai khan a fiah duh zawk tiraw chu chu chiang ang aw keini ho bik a kha zawhna nei chi kha kan ni mah mah anga keini ho a kha anih chuan pi Hmingtei sawm nghal ang. Vawinia hianin Pu Saian min rawn biak khan a rawn leng lut hlawl mai a office ah seminar buatsaih ve te kan duh a. an tih khan seminar tak tak turah khan ka ngai a, ka zam khawp mai a, chungah chuan thupui kawtchhuah ropui chanchin te i sawi hawng thei ngem an tih khan hei ka inbuatsaih dan tur chu mihring tak chuan a zam awm a ni, keini thusawi ve tawp thin thiamna pawh nei lo tan chuan tah chuan keimah lamah pawh eng eng tianga duration eng eng chen nge sawi hawnna hun min pek ang tih te kha ka ngaihtuah a, mahse i. A formal lo deuh a hriatna chu ka nei. Tawngkam ringawt maiin an ti tak tak lo deuh mani ka ti hial a ni. A chhan chu khatiang ang seminar tur chuan engtin nge kan tih ang, e all NGO han tih ang chi hre ve se, han sawi ho ila an tih ang chi te han sawm turah khan eng emaw ih sawmna ang kha a awm veng a, a copy te pawh kan dawng ve ang chu ka tih lai khan tawngkam in a zo ta ehe kan thiam zawng tak a nih dawn hi kan ti chho leh ta chutah pawh chuan ih a tha zel mai a. Lo pelh neng nung mai ila, anni pawh eng nge ni formal lo chho a, a zahthlak dawn loh chho ve tih ang kha ngaihtuahna ka nei ta. Mahse chu chung pawn heng eng nge ni political party hlun tak mai tiang ang ina ih an han sawmna ang chu chuti ang turah a ni lo ang tiin theih tawpin hei a paper te pawh tih tam theih chu ka nei lo a, ih helaia pek ve tur mahse ka sawi zo phawt ang lo keu hi a awm thin avangin kan hotute pawh kan pe rih lo ang a. Nakinah min lo zir chian sak turin ka thusawi kha eng nge tih lo la zir chian leh hi an sawi thuak hi chuan hriat a har a ni. Chumi a chu kan pe ve dawn bawk a, an ta tur ka siam tel bawk ta. Chutah chuan eng nge ni kan han vawiin ngeiah pawh eng chen nge sawi ve hun ka neih dawn kan ti dawn thin a, Pathianin rem a ti lo niang ka zawt thei lo i, kan inzawt lo chhuak ta thak a nih hi i khati ang kha a ni ta. Tichuanin. Vawinia hianin a lo chhuah danah chuan hei anmahni zawk hianin tih tak zeta he pawl tuna PC party lo ni ta i ti meng kan hriat angin Prism kan lo ngaihsan em em thin leh PC party hi an lo inzawm a ni tih te pawh kha kan lo hre sa ve tho a, rilru in beiseihna a sang duh khawp mai, a mak khawp mai ka ti. Enge ni Pathian hianin engemaw takin Eng nge ni? I min lo hmu leh te chuan Pathian thu sawi thin emaw ka tia, a politic lama in kal tawh mi an ti dawn a, mahse ni lo a ni tih hi kan sawi duh a vawinia hian i political party i anga hetan Pathian in finna a pe cheu mani aw ka tia khati laiah khan in rawn hriat duh hi a ropui ka tia chu chu vangchhia tah pawh hian Thupui engmah lehkha a inpekna vangchhe chungchang te hian kawtchhuah ropui nge kan aim dawn nge vangchhia nge a khawi lai tak kha nge kan aim dawn a dah ngaihna reng reng ka hre lo zawh tinah ka tin chuang bawk si lo kawtchhuah ropui vangchhia Champhai District Mizoram kan ti tawp mai ni. Seminar paper han ti dawn ila a behchhan tur thupui engmah kha inpek kha a awm bawk si lo. A tawpah hianin inthlahrung deuhin ka paper siam hi a tawpah hianin seminar paper ka ti lang ve. Tawk a hmun leh hun kha a tawpah te hian ka dah ve chauh a, a sawmtu pawh a lehkha beh chhan tur awm lo na nana chu ka ti lang chuang lo a, hei hi nia tiang khan khan in buatsaih ve ta a. Heng hi ka thinlung a awm ka zia nia, ziah hian rin aiin a kim har khawp mai a. Ziah hian rin aiin a kim har khawp mai a, chuvang chuan ka sawi teuh dawn ka ziah tlem ang huin han ti teh ang vawiin chu ka sawi teuh dawn a ni. Aw chuanin mi tih dan angin han ti chho ve ila, kawtchhuah ropui hi kan hriat angin Champhai district kawtchhuah ropui Champhai district awm a nia, ih hei Ih khilai kan han fanga tuipui ral hmun pawimawh te kan tih ah hian tuna kan hotu paina a rawn sawi zawng zawng thil hlui awmna map te pawh hi kan han zin khan hei min lo pe a tin eng nge ni tah hianin tuipui ral zofate lungkham ram tih te an lehkhabu eng emaw ti ve tak tak a min ngaih vang khan min lo pe a ni heng te pawh hi an duh chuan copy kha ih kan rawn pe ve thei zel ang chunga tiang kha nia ih vawiin ni ah hianin. Kawtchhuah ropui chungchanga seminar neih hi keini pawn eng nge ni neih kan chak a ni. Marawh chu kan hriat angin pawl han beh chhan emaw, hming lang han beh chhan emaw, nihna emaw mi ina an ngaih pawimawh tur ang kha kan neih tlat loh avang khanin seminar han buatsaih ang chi te kha kan tan chuan A buaithlak em em a, marawh chu YouTube ah te eng eng emaw kan theih ang tawk hian inkhawmpui te buatsaihin kan ti lang ve thin ta. Tichuan vawiin ni ah eng nge ni party hlun tak mai India sawrkhar pawn political party a lo hriat em em Mizoram history heng eng nge ni remna leh muanna kan han tih mai peace accord kan neih dawn lai vel pawha a lar ber khami a mei zang hlaptu han tih ila khami ve a sawi theih tur hial party kan lo tleirawl tirh vote kan neih hmasak laia lar ber chu PC party hi nia dawt sawi loh ah chuan aw a lar vet vet a ni chutih lai chuan keini chuan kha lam kha engmah kan ngaihtuah lo a tin hei vawinia kan han luh hian helaiah Ih eng nge ni kei chu sipai school chhuak kha kan ni a, Shillong ah khuan eng nge ni Hillview school an ti mai a, sipai Assam Regiment school khu kan school kal ve na ber hetia high school kal hma a ka luh na ber a nia. Kan head school office ah hian Pu Thena thlalak hi lian tak hian a intar a, naupang te te atanga ka lo hmel hriat ve kha ni tak mai ni Pu Thena hi hetiang a school din tu te khatia anga lo eng lo kha ni ta. Ih a sipai fa nih zawng phei chuanin Engtinge kan tih ang? Ka inti ta tu ve khawp mai a founder atangin. Chuvang chuanin vawinia hianin ka phur a ni. A party hi vawinia hianin mnf hnam run emaw Bhavan-ah pawh min sawm se tun ang tho hian kan lang dawn a. Keini kan thlur ve vak lo. Pathian min tirhna kha kan ngaipawimawh a. Chutiang chu enge ni he? Keini ngaihdan chuan kan sal tanna ram pawhina party recognized party A lian tak mai, mahse mihring hi tlem mahse Pathianin a tih len chuan an lo a duh hun huna Lalte tung dinga duh duh huna paihthla thin tih hriain kan lo hriat ve a lian em em ah pawh khan Lalpan a tung ding leh thei a ni tih hriain vawinia hian eng nge ni Prime Minister hmaa thusawi tukin in hnenah hian hlim takin thu kan rawn sawi a ni tih kha Kan sawi ve duh a, eng nge ni sa kan sal tanna pawn a hmel hriat tur ten heng Pathian he party hian bul in tanna ah hian eng nge in tih hmasak ber aw tih erawh chu ka rawn chhui miah lo mahse Pathian thinlung leh ngaihtuahna in thinlungah a awm tan a ni tih hi vawiin hian ka chiang khawp mai. Pathian in he ram tana a ngaihtuahna in rawn tawm tan a, eng ang zelin nge in kal dawn chu ka hre lo a, chu chu vawiiniah hianin ka lawm tak zet zet a ni kan ti nih chu. Tichuanin kawtchhuah ropuiah bul tan ta ila, kawtchhuah ropui kan tihah khianin keipawh vawikhat chiah ka kal a, mahse Pathian tir ka nih vang ka chiang em em ringawt mai a ni. Chip chiarin ka han kal tlat a ni. Pathian min hrilh ang zelin. Tah chuanin kawtchhuah ropuiah khian lungphun tlar kan tih tam tak kha a awm a. Khita interview a kan han kal a, a thusawi kum 80 dawn te thusawiah pawh khimi tuaisiala buanna an tih kawtchhuah ropui gate kan han luh chiah khit lai phei te khi tunah chuan hmuh turin nei tawh miah lo ang. I lungphun sang tak tak ka ban pil daih hi a tlar phei vek a, kan lo a lutuk a. A mitthi lungah te kawt kai lungah te kan keimah ngei pawh hi a phawk tu ka nia a ti nih chu maw. Hei a hlutna kha a khawmi ten an lo hre lo reng reng a. Kan en thin a lung ban pil tur lung phei chu hmuh tur a awm tawh lo a, a tlu keh ah te kha chuan a lo awm mahna. Heng lai zawng zawng hi tlar in a tlar phei vek alawm te, khang hun lai thlalak leh han hmuh kha a chak awm ngawih ngawih a ni. Tlar phei vek a, kei keimah ngei pawh hi phawk tu ah ka tel alawm mawle an ti thin. Pui kha hei upa tak pawh khan heti takin a hlu ang tih hria ila eng nge ni kan lo ti lo tur ania te pawh a ti ve a ni. Khati ang kha ni ta. Tah chuan Sangkhat Zakua Sawmriata Art and Culture Department hianin eng nge ni a ngaihven tan a, hei eng nge ni department ang pawn a ngaihven tan a, khati ang lung ropui tah chuanin hei ka han ziak a, Sanghnih pakua ah ih anmahni khan Art and Culture khanin Archaeology hmanrua emaw anmahni engmah awm loh avang khan Sanghnih leh pakua ah ih eng nge ni ASI ah an zuk report ta, tah chuan chumi chu anni pawh khanin rawn enin khatiang khan ih A ropui zia kha an rawn hmu chhuak ve ta nih chu. Tichuan 2013 November ah hian hei Ancient Monuments and Archaeological Sites and Remains Act 1958 ah hnuaiah khi ti lai hmun khi ziak lut in National Importance ah an puang ta ni. Tichuan Sujit a Archaeologist Doctor Sujit Nayan chumi Kaihhruaina ah chuan intek te nen tangrual khan January atanga February, January ninga to February ni 27 vel chhung khan 2016 chhung in chutah chuan zirchianna kha an han nei ta. Tah chuan marawh chu Mizo te awm ve hmain hnam changkang thawkhat tak an lo kha saw tawh niin a lang tiin chu an zirchianna ngei chu Mizoram sawrkharah an theh lut nge Mizoram Today hei vawiin appoint ka rawn keng atah hian Art and Culture Department sawrkhar thuchhuak ah khan Mizo te kut chhuak ni lo angin a rawn inchhuah ta der a, chu chu rilru chu eng nge ni hei hi document proof lo hian thusawi vak chi hi ni tawh lo bawk a rawn keng ve dim diam maw hei Mizoram Today 2017 ah hian eng nge ni Thinlung tah chuanin eng nge ni Mizo te an lo Mizo te ni lo hnam ropui tak an lo khawsa tawh niin a lang an rawn ti ta tlat mai ni. Keimahni ngeina kan pawm lai kha kei chu na ka ti ni kan chhiar rual hian a na ka ti a ni maw. Chuvang chuan 2000 tah khanin helai pawh hi tun hnuah khan na kan ti leh tha a nih chu. Heti hun laiin engmah thiamna leh khati lama specialist na engmah nei lo ka nih vangin a ngaihna ka la hre chuang lo. Marawh chu eng nge ni keimahni bikah te hian pawl pawh kan nih loh ang khan Pathian thu a, Pathian in a tira tlan ve mai kan ni a. January ni sarih 2017 khan Khampatah Pipu sul hnu chhuiin Khampatah ke in ti mai a, kan han lim kan han kal ve a ni. Khatah khan khami kan han kal tur kha 2016 tawp kan han kal dawn lai khan Pathian aw keimah khan a lo thleng ta a. Chumi lo thlengah chuan ASI ho In vangchhia khi an khawih a, in lawm ve em em a, amaherawh chu Ayodhya, Uttar Pradesh a Babri Masjid maw khami an chhuhsak ang khuan thil a thleng thei a ni tih kha min hrilh tlat mai nih chu. In lo kir lamah pi pu suh in lo kir lam in rawn tlawng a, ral ven na nasa takin in thawk tur a ni tih kha ka dawn a ni ta a ni. Tah chuan hei Zami te ho nen te i te ho nen kan han lut thla a, kan han ral ven bu kan han tawngtai ve vak. Ringawt a, engmah hnu hma awm chutiang ang keini han hmuh tur kha awm lo, kan haw leh tawp. Tih zui ngaihna hre tur pawn thiamna maw nihna engmah kan nei lo, amaherawh chu rilru a riak reng eng emaw something eng emaw chu awm a ni tih kha mawlhtu kha awm avang khanin talk show I buatsaih tawp tih ang u kan ti ta tah chuanin hei Faktei te inah hian talk show kan siam a, chu chu tunah pawh hianin youtube ah hian en theiin awm a, Pi Pu Sulhnu hmanga ram inchuhna tih ang khan youtube ah en theiin kan nei a ni. Tah pawh khan kan han sawi ri ve a, kan tih theih tawk chu kha kha a ni mai a, amaherawh chu chumi zawhah chuan eng nge ni hun an kal khan 2000 2018 kan han chuangkai chiah khan internet ah Lehkha hmuh chhuah kan nei ta, chu chu Daily News and Analysis, DNA India, chu chu internet news eng nge ni behchhan eng nge ni lar pawl tak leh rintlak ni si kha khatah khan chumi chu a reporter chu hi Amrita Madhuyelka a ni a, September ni sawm 2017 chu a hma kum a a lo update daih tawh ah khanin Hindu deities te khatiang ang Ganesha ke bung te Makara te khatiang kha ih an hmu ni tih kha ih an han Tar chhuak tam mai kan han hmu kha, Lalpa, engmah ni lo mah ila i thil min hrilh hi chu dawt a ni lo a ni tih hi kan hre chhuak ta. Chu chu tah khanin helaia kan han chhiar khanin a hnu zelah khanin Kan han bei vak kan han kal chho tah khan enge ni khami inziak khan nasa leh zualin vangchhia veina min rawn pe a ni. Heti ringawt mai chu aw tih i Pathianin Ayodhya an tih dan zawng zawng te chu archaeology tunah hian Ayodhya Ram Temple tura an chhuhsak hlen theihna khu archaeologist finding, ASI finding, chiah kha an thutlukna a nih si chuan kan him bik lovang. Kan him dawn bik lo a ni tih hriatna kha keimahni khan a lian em em a, mithiam ni si lo, behchhan neih si lo chuan a hrehawm em em mai ni. Chutah chuanin khilaia kan han kal a, eng nge ni i Sujita ten khuami lehkha thiam lo emaw te pawh an ti a ni maithei a, an han beih vel danah chuan world class heritage ah kan siam dawn a ni. Helai hi nuam ka ti lutuk min hrilh a nia aw khawmi ten nuam ka ti lutuk ram min pe rawh u kan han kal tum chuan ram hi lo pe re re sung cheu aw rei lo te ah ka nu leh ka pa enkawl a ngai sia fapa mal ka nei a a fapa neih chhun ka nia kan khaw lamah ka haw leh a ngai ang helai ram hi tiin temple ah a peng a heng mehirs lungphun zawng zawng te hi temple a din anga India laipui atangin nasa takin pilgrim an rawn kal anga min chhuhsak hlen ang. Ram hi lo pe re re suh ka ti, ka tang em em hei in hmun kha a dil a nih chu maw enge Sujit-a hian min hrilh vek a ni kan han kawm nasa an upa zawng zawng a hmunah thla la turin kan kawi thla a maw tikhan interview nen khati ang khan kan nei ta chuti ang chu ni ta tah chuanin an lehkha ziakah khan rilru hei in lo chhiar ang kei ai sap tawng thiam vek zawkin nia marawh chu i Archaeological Survey of India finds Hindu relic at Mizoram chu chu hei a phek hi lian pui puiin helai hian a lem a awm a, helai hian a lem a awm bawk ta. Helaia ASI ho ina an han hmuh chhuah laia Mizo te min thlamuanna leh intek pawh te ho ho te pawhna an lo lawmpui ve em em na chu World Class Heritage ah kan siam anga in lar dawn a ti. A ni dawn emaw kan tih laiin an thuchhuakah chuan Hindu deities tam tak an awm tih mai piah lamah lungphun hrim hrim khi chu ka sawi duh chu a Mizo lutuk a, pasal tha chang tawn te maw fei te seluphan hnam kan ni seluphan thin hnam kan nih vangin selu selu in tlar maw khatiang te nih vang han chuh ngaihna reng reng an hriat loh avangin leilung an hai an hai a vangchhe khawhmun hlui Tlema mi in hlui lung intiang re re te kha burial place thlan hmun a ni vek angin an sawi tap mai ni. World largest necropolis zutia mawle an finding ah chuan maw. Chutah chuan thlan hmun an tia an laia thlan a ni lo reng reng a nihna takah chuan in hmun hlui civilization ni china kan hotu pa sawi tawh ang lo awm tawh Changkang lutuk lo awm tawh in hmun hlui nih vang khan lung intiang te tam a. Thlan an tia lai vek a dung tlang a kan han kal phei phei chuanin Lianchhiari puan tahna ti kha thlan an tia laihchhiat an tum a, an lo fing hlauh a, a khawmi ten laihchhiat an phal lo. Chutah chuan ka rilru chuan ka va han lawm tak em. Mizo ten kan sul hnu awm ang leh kan thawnthu nena in relate re re min laihchhiat sak an tum angin ka hmu a. Dungtlanga Lianchhiari puan tahna an lo ti chhe lo te kha ka lawm ngawih ngawih mai ni. A chhan chu kan history nen kan leilung hi a hnu hma kha a inmil tura min lo tih chhiat sak tep a ni. Chu chu archaeologist hnathawh khi a lawmawm lo e chu ka ti lo a, amaherawh chu hnam angin a hlauhawm a ni tih hi vawiin hian ka sawi duh a ni. Tichuanin heti lai Archaeological Survey of India finds Hindu relics at Mizoram Neolithic site an tih ah hian kan lungphun te chuti taka min tih lar pui tum si chuan enge lungphun lang re re lo a khawi lai lei emaw an han hai a, thlalak dan angle hmun khat atanga ke bung ni awm tak lang chiah hi he site ah pawh hian an ti lang nia tum an nei ni tih chutah khan A chiang a ni maw? Khawnge kan lungphun thla ve te a awm lo reng reng. Chuvang chuan hei hi zir chian chu ngai khawp mai. In ti fuh in ka ring. In zir chian chuan nangni mi thiam zawk ten maw? Chu chu ni ta. Tah chuanin kan sawi leh duh chu khatia Pathianin kha kha 2018 July ni 17 ah Vangchhia ah chuan hmanhmawh em em a kal ngai keimahni a rawn thawk ta. Tah chuan heti lai nu pawh hianin i enge ni nakinah i ASI leh Intec tena i press release an chhuah kha kal a rawn hrut dawn a ni. Helaia finding ah hianin. A report find many such water pavilions makara figure with water channel were encountered during the exploration. Besides, a few Hindu deities and human sculpture carved out of the natural rocks are also worth mentioning. A report filed by the team to the ASI headquarters stated tih hi Saptawng ka thiam lo a nih chuan i an insawifiahna a ral khat atanga phone mai mai nia an lo hresual a ni tih kha ka pawm lo. I Saptawng a dik lo a ni min ti nih loh chuan ka pawm thei lo a ni kei chuan nakinah kha chu kan la rawn hrut ang. Chutiang chu ni a, tah chuanin kan han kal ta a, tah chuanin A hmun hma reng reng an thil laih te, helaia leilung hmun thu kha trends te an lai a, eng emaw hmuh beiseiin lung intiang reng reng an lai a, ruang pakhat mah burial, largest burial place necropolis ti siin vawi khat mah lung than ruang an lai chhuak lo reng reng a mak a nia. Chutiang chu ni ta, tah chuan an beidawn tep ah Pathianin a tanpui nge vawiin nia He kan sal tanna kan beihna tur hmanrua hi Lalpan a lo siam ka hre lo. Tiau kawng lai ten Tiau kawng lai satliah nia an anmahni excavation site pawh ni miah lo. Kha tah khan tiang hran thlan an lai chhuak ta. Anni kha chu khawmi tan chuan tunge an hrilh ang? ASI ho an che mek maw? Hrilh hmasak ber tu ni. A chhan chu nu leh pa anga kan vawn te hian min hmangaih emaw kan tih vek avangin kan rohlu zawng zawng kan pe zel a ni lo ami. Khawthlang lama ru ro lai chhuak hlek ila ASI kan ti zel a, mahse min hmangaihtute hnenah a thleng lo a ni tih hi ka chiang tawh khawp mai. Khiti lai an lo sawi chu Sujita ten archaeologist ten vangchhia a hna an thawh lai pawh khan lungphun pakhatah khan sangha lian pui lem hi lo awm ve. Hei hi Israel ho hian sangha hi ngai pawimawh em em mai a ni. Hei Christianity pawh an chumi a chu Israel ho khanin kan thlah te An tel niin kan hria a, excavation ah hian kan lo tel ve ang tiin Israel company khatiang kha an ti ve, archaeologist lam kha Hindu ho hian tum an nei vangin an phal lo reng reng an ti, tel ve an phal lo reng reng an ti. Chuvang chuan kan lungphun te tih ropui a Mizo te min tih hming that tum aiin helaiah hianin kan sawi leh anga a piah hianin ih An press release a insawifiahna ah khan phone kal tlang mai mai a phone te kar engtinge signal te tha lo a an hre fuh lo va, khang Makara tih te pawh Silchar tih te Tripura lama lo ni zawk a an tih kha ka awih lohna chhan chu helai Pu Rohmingthanga ngei hian ih He nu a interview na ah hianin The area was inhabited by Mizo people who inhabited parts of Myanmar, Bangladesh and the neighbouring states of Manipur, Assam and Tripura. It is not possible for any Hindu civilization to have flourished in the area, Rohmingthanga said a ti. Sap tawng ka thiam lo a nih chuan a be ngei niin ka hria kei chuan maw i chu chu chuti lai chu min lo zir chian sak leh ula kan ti a nih chu. Chuvang chuanin Eng nge ni? Khalaia kan han kal khan lungphun ai khan an interest na zawk chu Hindu sul hnu Mizo te lo chenna ai hma khan eng nge maw lo awm tawh tum khan hmun danga an tih vawinia te pawh hian India ram pumpui hi an tum danah chuanin Muslim te sul hnu hi nuai reh an chak em em a ni. A chhan chu khung Taj Mahal kan tih te, Taj Mahal te pawh khu a chang leh renovation chi hrang hrang an ti. Leilung hnuai takah laiin hma khawsangah Hindu te an lo awm tawh a ni tiin Babri Masjid kan han tih ang chi khatiang reh reh Hindu sulhnu hnuaiah khuan Hindu te lo awm tawhna sulhnu SAI hna ber chu Hindu te Muslim leh sakhaw dang te nuai reh ni vangin an ti ngei ngei tunah pawhin Taj Mahal te khu ka hlauthawng a ni a nihna dik takah chuan ih eng nge ni ngaihtuah hi a thui lutuk chu chu keimahni ah pawh lungphun han chuh dawn ila a ni theihin an hre si lo ta ih helaina thlalak awm vek anmahni lehkhabu ah pawh hian Chutiangah chuanin eh tikhan kan han kal a, water pavilion an tih te kan han kal vek a, chumi lem chun tih reh reh chu a takah chuan a ang lo lutuk hi sawi ngaihna awm lo in duh leh han kal ve ula a nui za thak tawp a ni mai. Chutiang chu ni. Chutah chuan Hindu Hindu ho ah ke bung a lo awm reng tih a. Hei hi enge ni a hnuah khan khatianga kan han tihah khan thlalak te kan han tum a, an lo phal lo. In thlalak zawng zawng hi ASI ah rawn theh lut ro an ti a, mahse kan theh lut chuang lo. Theih tawkin documentary te kan han tih ve. Chung lai chuan heng hi an la chhuah bawk si lo a, an thuruk engmah kan hre bawk si lo a, a eng ber hi nge Hindu thila an chhuah dawn ang tiin kan theih theih chu kan han cover ve a, mahse an tum ram chu lungphun ropui te ai mah khian lei lunga eng emaw Mi bum kha an lo tum kha a lo ni ta. Chuvang chuanin hei thlalak te pawh hi kan print ve a, Hindu deities tih a an rawn focus. Anmahni ASI te chu khawvelah pawh Archaeological Survey of India lehkhabu chhuah meuh te chu engtin nge tah hian dawt an chhuah ngam khawvel hmaah hian India hi ka la khing ang ka tih chhan chu niin duh leh e in en ve dawn a nia. Heng te hi sculpture a ni lo a ni tih hi ka chiang a ni. Sculpture hi ni lo hrim hrim kan hotupa in an en che. Chuvang chuanin erosion eng emaw tui rawn luang ina zu luh a ke tang ral khat atang lovin thla an la ngam lo te hi ni. Chuvang chuan he hnam hian kan hriat chian a ngaiin ka hria. Chu chu i ti khanin kan han ti ve kha kan han indawr ve a, tah chuan kan haw kan awm lai khan eng emaw hlauhthawn nei ang hian anmahni pawh a hmun thu te pawh khan awm ta. Ni 25 July ah eng nge ni Press conference kan ko dawn a lo kal rawn ti a, keini zin lai he hetah eng nge ni Lianpuia te Farkawnah te heng hmun zawng zawng tlawh tuma kan che chhuak kha ih thil kan rawn tlan haw mahse engmah an rawn sawi leh lo mahse ni khat August ah khan ih eng nge ni press conference an ko ta a, chumi chu press conference an ko ah chuan intake ho hei hetah hianin ih eng nge ni aw. I anmahni lehkha pawh tah hian ka rawn thil thel dawn a ni. Tah chuanin kan thil tih chuan lukhawng a lo nei ve hle a nih ka ring a, a insawifiahna hlir kha an paper ah pawh chhiar theihin tah chuan a rawn awm ta a. An lo hresual a ni, DNA khan chuti kha ti mahse an lehkha chhuah leh press release aw press release an neih a kha lo en kawp ula eng thil nge thleng tih a ni ta. Chumi ni chuan chumi ni chuan keini chu E pi pu sul hnu leh khatia ang humhalh tum bawkin keini chu khitah sam enge kha tlang samah keini hawi kan awm daih kan awm Aizawlah kan awm loh hian hre rum a ni tih mai tur a ni khami nia han hmachhawn ngam tur kha tuman awm lo a ni chu maw rilru hi na em em a ni chu chumi ni chuan hei hi Centrally Protected Monuments of Aizawl Circle tih hi an lo release a hei hi A Brief Report on Excavation and New Discoveries at Vangchhia Mizoram tih hi an lo release a ni. Chuan kan haw hnu daih ah hemi hi an lo pe a, kan han en chu Pathian hianin he ram he hnam hi thiamna leh finna degree nei atang in mit a ti var lem lo ni tih ka hriatna chu kan ti ve tawp teh ang. Mi thiamin khami rual khan hetah pawh a forwarding pawh intake atangin a awm a forward tu te pawh press conference ah chanchin bumian thu khat vek mahse tuman he ram Min chuh tumna hmanrua tah hian an hmu thiam chuang lo. Ka rilru hi na em em a kan chhiar rual a sap tawng thiam lo ber mai khan dictionary te nen ka hriat fiah lo awm hlauhin kan bei ve a ni. Mahse ka thil hmuh chhuah chu maw a bul tan tir atang hian ka lung a awi lo reng reng he lehkhabu hian. Hei cultural sequence chronology an ti. Leilung inchuhna reng rengah chuan period ASI archaeologist meuhin period an then a, DNA an lak dep a an then tawh chu tumah hian an hnial ngam dawn lo reng reng khawvel a, chu chu an tactic a ni ta a ni. Period one, cultural sequence, cultural sequence tih chuan a hmuna mihring lo cheng tawh te indawt dan tihna kha a ni mai a. Khami ah khan period one, period two thenin period one chu lost civilization min tih sak a, chutah chuan human foot carving maw khatiang ang chi hrang hrang mihring sava lem te khatiang kha a awm a, chutiang tam tak chu hmuh tur a awm a, chung zawh ah chuan period two ah chuan vangchhia khami vangchhia hnam ten an han luah a, Mizo te lut ve ang chauhin period two ah min dah a. Hei hi khawvel an tlangzar chuan Mizoram chu kan ta a ni lo nghal der a nih chu maw. Chu chu kan hriat a ngai ka ti. Chuvang chuanin ka thinlung hi na a, e chu mai a ni lo a kan keu phei leh a, an a dik tak chuan mi thiam nih lo chuan a dang zawng hi chu maw eng ang mah hnial ngaih nei ka hre lo hrim hrim maw. An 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 han dah ta te chu maw a chhun ngaihna pawi ka hre lo. Mahse ka mithi Lalpan a ti var tlat a. Chutah chuan hei hi kan hmu leh ta a ni phek 18 ah hian. Chutah chuan phek heti laia a hmasa a an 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 hrilhfiahna discoveries hmasa berah khan burial an rawn ti a, burial place tam tak angin an ziak a mahse thlan pakhat mah an hmu lo. Chuvang chuan kan han ei phei leh ta, ehe ti laia a ziah khan page 18 rawn refer tho in kan en leh a refer na chu tah hian thil dik lo ka hmu ta ni hei hi. Tah chuan ka hmuh chu heti laia trench an laih leh tiang hrang than an laih chhuah kha an lo photoshop chiah a ni tih hi khita ka mita ka hmuh khan chu thil rel hi kan tih dawn chuan a taka kan hmuh chuan kan chiang a ni maw? Ka thin a ur lutuk a, hmachhawn leh ka chak a ni. ASI ho hi hetiang hian Mizo hi min bum in theiin in ring em mi? Pathian nung thla fate kan nia kan mit hian a hmuh hmai in ring ami tih hi ka chak a ni. Hei hi photoshop dik tak chu chu a thlalak tak tak tah hian ka rawn keng a, a chhan chu kan kal hneh em avangin. Hei hi an ke bung tih chu ni ta, ke bung lem a ni lo hrim hrim mai ni. Angle hran hran a chung atangin sculpture hi chuan maw a taka ang tur a ni. Sculpture tih hming an put ringawt pawh hi khin tham ka tia kei chuan maw. Chuvang chuanin hei hi Tiau kawng laih chu ni ta ni, in hmu pha em? Hei Tiau kawng laih chu hei hi ni ta ni, hei thlan chu ni ta ni. Chuan thlana luh an han zawn an han zawn a, pakhat mah ruang an hmuh tak si lo ah chuan helai thlan chhak te hi an chance laih ang khan tlemin an han lai det a, hemi kua chiah mai hemi hi tah hian an photoshop a ni, hmun dangah thlan a awm lo reng reng. Mizo te hi tiang hian maw min lo tih dawn ni ka ti a ni, a tak angah min ngai a ni ka ti a ni maw? Chuvang chuanin hei ringawt pawh hi ka van la khing awm ete, ka roh tawp a, a copy dang pawh awm chuang lo, hei chu in laksak chi ni miah lo, mahse chu in hman tangkai dawn chuan ka rawn tel veng a, ka hmuh lai rengin in duh leh in saw thin dawn nia tih kha ni ta ni. Ih enge vawiin chu hun min pe hnem bawk a, ka va han tui teh reng em kan ti teh ang, ka hlim tawp a ni mai vawiin nia hianin, tichuanin umm umm. Chung khan i thu reng ti bawk a. Intak kha chuan ASI nena an inkawm khan Intak chuan Hindu sul hnu a maw hetiang chi kha a ni lova, kan pi leh pu te sul hnu ngei ni ting zawngin tanfuk an nei thin a. Aw Pu Rohmingthanga chuan i chutiang a awm thei lo a ni a ti. Mahse awm thei lo tih hi ngatinge tah hian min document hnan. Engtin forward leh si. Thil pakhat chu i rawn sawi lai Pu Rohmingthangan lo kha Pu Rohmingthangan intact ho kha ASI nena awm dun ni loin Pu Rohmingthanga phone a an biakna a sawi anga chanchin bu an ziah chu a ngai mawle. Ani chuan intact Mizoram chapter a ni tih kha a intact ho pawh hian ASI hemi an documental proof te leh An ngaihdan a kha an pawm bik chuang lo tih na. Awmzia chu a ni thei lovang. Sawtah chuan Marie Hall ah kan han kohkhawm te pawh khan aah Sailem te ti keini chu kan chaw kan ti mai na mahse maw ti mai leh tawngkam a ni lo document hi pawimawh zawk a ni. Chulai chuan anmahni chuan eng Mizo an ni ve maw engti kawng mahin anni hi chuan Hindu an ti ngai lo ang. Intek ho chuan Mizoram an nih tlat avangin mahse Archaeologist ten India archaeologist ten an finding kan pawmpui hian kan pawm a ni tihna a ni. Chu zawk chu ni. Chu laia chu ni maw? Aw, hmanrua kan inneih that hlei sia, carbon dating nen an bei ta. Aw. Chu mai lo a, lo sawi ve ngawt ila, a hre lo zawk mahni. Intact ho khan an ko lut a ni ber a tunah hian. Mahse intact ho hi a side ah pawn kal thei chuang hlei nen. Thei lo. Mahse chuti rual chuan intact ho chuan. Chutiang khawp chuan an khuah khir let tawh sia lo. Intact khan tih theih engmah an nei tawh chuang. An pawm chuang lo a. Awmzia chu pawm ngaihna a awm lo, chutiang a awm thei lo an ti ve a ni. An pawm lo, pawm lo in awmzia nei lo ni lovin ASI thu leh hla kha chu an pawm bik chuang lo. Kan pawm chu an la ti lo a ni. An pawmna thu a awm lo a, hetah pawh hian chu an fin em em na chu maw Hindu deities a awm emaw tah report a awm lo, mahse ka rawn sawifiah duh tak chu period one a maw human sculpture ke bung a awm a ni tih ziak hi an pawm chuan an pawm tlukah kei chuan ka ngai. Tin, helaiah aw. Period one ah Mizo te min dah. Min dah tel lo hrim hrim. Period one ah Hei hi kan pawm tawp mai nih chu maw? Hindu deity hmu chhuak anga carbon dating hmanga period one ah Hindu deity an lai chhuak tih kha an sawi si chuan Mizoram aia neitu hmasa zawk awm angin a puh theih tawh dawn a ni. Chu chulai taka chu ni keini chung an buaipui chu chu chulai chu Intek ho chuan Intek ho chuan chulai chu. Hindu sulhnu ni e ti a a ziak Engmah a awm lo. Rawpui a ziak engmah a awm si lo vangin hemi period uana Mizo dah bohna lai hi chuan pawm si ni. Chuan a Mizo ziak dah dan hi bohna ni e. pawm si chuan automatically in by default in kha kha rawn kal hunah tan ngaihna an nei bik dawn lo ve kan ti ta ni chu chu kan sawi awm zia. Hei period one hi kan chhiar leng aw. It comprises many astonishing carvings of human foot, plenty of circular, square and oblong holes and animal and fish motifs a ti a ni. Chutah human foot tih a taka kha a kawm taka hei anmahni pawh hian tum an nei ni tih hriatna chu an thlalak pakhat hemi an tih lanah phei chuan helai leh helai hi a senin tian an han kual a. Engatinge kan lungphun te khi lian taka a carving te kha khawvel hriata mi hmuh chak tura tar chhuah tur a nih laia lung ken lang lai te chauh hi ti hian An rawn focus tih hi ka zawhna a ni. A ni leh maw? Aw. PSI Bahamdar proof a kha carbon dating lo eng nge thu dang? Chu pahnih chauh challenge theih kha ni, a chhan chu thiamna kan nei lo vangin maw? Period one, period two a an then hi ka lung a awi lo va, tin tiang hran hrang than a kua leh an chance laih an photoshop hi khawvelah hian ka lung a awi ngai lo ang, khawvel hriatah hian hei chu I tih mualpho ka chak. Hei hi Tiau kawng lai. Hei hei hi kawng a ni Tiau kawng maw? Tian an rawn lai kha an laih thuk avang khan thlan an zu lai pawp ta. Hei hi ka kal lai chiah thlalak a ni kan thlalak a ni ta a ni. Helai hi an khuh vek a, a tah hian a kua lai hemi kua hi awm a ni. Video te pawh kan la vek ta. Chuan trench an laih excavation site ang khan a chung hi ti hian an ti ve det det a, hemi a hall a kua laia hi trench an laih te nen an photoshop ta nih chu maw. Ani leh tiam hrang hrang kha tiam hrang hrang te chu kan Mizo pipu te thlan chi khat a ni bawk. Chu chu i ASI khan anmahni Hindu thlan chi khat angin an pawm. Chutiang ang pawm a ni lo a maw? A awmzia chu helai pawh hi period two ah khan thlan tam tak a awm a an ti ta. Period two a Mizo te vangchhia hmun eh civilization vangchhia civilization lo awm ah kha chuan thlan te pawh a awm a, burial place a ni an ti a. Ih chu Lianchhiari lunglen tak tlang a enge Lianchhiari puan tahna thleng a an haina chhan chu an finding ah khan burial place chu world largest Necropolis an ti tawh si a, chumi hmuh chhuah tum chuan an tlan a, pakhat mah an hmuh si loin hemi mi thlan laih chhuah hi anmahni ta angin hetah hian an document ta nih chu maw. Chu chu aw Hindu aw a lemin an tarlang ta ni aw aw an ngaihtuah chho ta ni chumi a chu a ni ta aw chu chu lung chung chu chu tah hianin eng nge ni. Ka rawn ziak zel a, hei hi a eng nge aw aw Hindu behchhan a awmzia chu helai hi keini chuanin hei hi he thil hi kei chuan A chhan leh vang nia ka hriat chu Hindu va Hindutva agenda an ti ta document pawh hmahnia PC office ah pawh kan rawn dah vein ka hria. Khatah khan eng nge ni internet hi rin loh tur a ni tih te pawh i awm. Tin comments ah te pawh hetiang fake maw hetiang ang fake news fake chutiang an tih marawh chu Pathian min hruai dan hian fake a ni lo a ni tih ka rawn ziah chhuah kha a Lalhminglian i tih khan Ka ka hmuh chhuah ah kha ka rawn ti a, chuta an serial serial number 13 ah kan tih mek dan ang tak hian sakhaw dang Pathian biakna hmun remchangah Hindu Pathian lim leh Hindi thil hlui te chu lei chhung thuk takah phung chhunzawm zel tur a ni a tichuan Central sawrkar hnenah thlenin chung thil phum te hmang chuan sakhaw dang te hmun chu Hindu ho ta a ni tih a chhuah zel tur a ni tih an tactic a kha vangchhia pawh khian hman a ni tih hi kan ring tlat a ni keini chuan maw chumi a chu kan ring tlat a ni tichuanin khami chungchangah chuan nia kan la inzawt zel anga lungphun chungchangah khian sawi zau ve leh hei hi intake ho press release an insawifiahna chu nia kan han kal ve in nasa takin awmzia nei ni tih kan hriatna chu an insawifiahna leh khami eng nge ni Helaia DNA India News lar takin a sawi kha kan rawn chilh kawp a, in lo zir chiang dawn a nia. Tichuan lungphun chungchang khi ka han sawi leh duh ta. Kawtchhuah ropuia lungphun te, Khiti lai Lianpuiah pawh kan kal a, khita lungphun te, Farkawna lungphun te leh khi lungkeiphaw an ti ta Farkawn ami khing a lem dungtlanga lem zawng zawng te khi an lem khi a in ang vek. Mipa pawh helam hawi changtawn lang maw tia fei han keng. An lem reng reng kha danglamna awm lo. An engtinge kan tih ang lem ziak thiam te chuan an hmu thiamin ka ring a. Hemi seki kan tih selu phan tura seki te pawh a lem a in ang vek ta. Tah chuan Vangchhia a khimi kawt chhuah ropuia lung bik a khi chu a fine em em mai ni. Khimi nalh lutuk khian kan kut chhuak ni lo anga chhuah a awm thin a. Dungtlang ami khi chu Mizo kut chhuak ang a chhan chu Dungtlangah khian a awm chhun chu hei thlalak a ni. Dungtlanga lung ker awm ziak awm chhun chu hei chiah hi a dang zawng chu lung ziak a awm tawh lo a ni. Tah chuan kan sawi ve duh chu heti laiah hianin Ral hlau reng renga Mizote khatiang an awm a, tiau an rawn kan a, ral an ven hneh tawh hnu khian khimi thlaah khian hun rek tak nichina hotu paina sawi ang khan si eng nge ni Mizote hi lian takin kan lo awm tawh tlat a ni re aw thlamuang takin heta ka ziakah pawh hianin thlamuang leh hman taka ker an ni tih kha a hriat lutuk a fine chuan Hei emboss an ti ta, a lem pawng zawkin an ziak ta. Chumi a chu eh a danglamna ni te pawn kan han sawi thin ta. Kan ni thei lo ang kan tia, mahse tlem tlema lem ziak ka zuk hmel hriat ve ah chuan lem an ker kha avang khan emboss zawka kha a awl zawk. In hrethiam em? Lung paih chhuah tura kha a lem lo zawng a nih vang khan tlem te paih chhuah ngaia kha an zuk pe zawk a, kha khan a ti fine leh zual. In hrethiam em? A lem a kha tam em avang khan a pawng tura kha khuar zawk ta se an lo fin zia chu an chem ten an an hmanrua ten a daih lo anga maw? Engtinge kan ti ang? Tha kha a hek lutuk a, lem a khat avang khan a lem lo zawng an dah chhuak a, an ker mawi mai ni. Thil har a ni lo a, kei pawn ka thiam ang ka ti tlat. Chuvang chuan zirchian ah khan engmah har a awm lo a ni tih ka hria. Chuan kan ka han sawi leh duh chu khiti laiah khianin kan thanthu te nena inzawm a ni kan tih khan Liandova te unau hemi Dungtlanga lem nen kan en hian an lem a inang chiah bawk sia engatinge hetiang a ning nel. Chuta min lo hrilh na chuan enteh Mizo te kut chhuak ve chu enteh an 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 en tawn a, an han ti ve nan ti ni nian an thiam ve lo. Khi khi chu keini kan ni thei lo an han ti chiah chu ka thinlung hi tang at mai ni. A lem chiah kha en rawh u, he laiah inhmu pawh ngai lo zawng zawng te pawh an lem a in ang zel. Chutah chuan hei zawk hi a ni thei lo maw? Kan thanthu a lian deuh a ti unau ah chem nei lo a kha ti khawp a, Lo vahna tur pawh nei lo. Awmzia chu civilization kha inpawlh a nia, international boundary a lo awm a la awm lo khang hun lai khan. Khawchhak khawthlanga kan hriat tur chu Tiaukanin Lersia lal ropui lutuk te pawh hetah lian deuh te unau khua ah khan an rawn zin a, an rawn fang vel a ni tih kan hmu a ni. Chutiang a nih vang chuan ral hlau hnam leh hnam lo in bei thin kan nihna ah khan thir awmna lam khawchhak lam An pan ngam tawh lo zawk avangin vangchhia zawh hnu lamah hi chuan lungphuna eng nge ni kei chuan khi khi kan lung lehkhabu ka ti lo thei lo kan chanchin ziahna ka ti tlat. Chumi a chu ziah ve ngei an duh marawh chu an thir te kha a dang chher tur a maw a iron laih chhuah awm tawh bawk si lo maw an neih chhuna kha a chhe chho tawh a hmanrua an nei tlem tawh a marawh chu sign erawh chu an pe a ni tih kha ka hre thei tlat. Chu chu he hnam hian hria se ka duh tlat. Chuvang chuan a dang phei chu, a dang phei chu ker en an en tawh lo, lungphun hnam kan ni vai lung an phun thut a, a lem phei chu a inang vek mahse a kerna tur hmanrua thir zawk an tla cham a ni tih sign a awm zawk a ni. Tah chuan Farkawna lung kei phawk hi anmahni history heti lai an ziah danah chuan eng nge ni mi pakhat khami pu pawl pu pawl Lian an ti a mani a hming heta in en tur a awm a, chu chuan a fanu sakei in a seh a, khami lungleng lutuk khan tah sawn a va tawm a, a ker a ni an ti a, mahse maw a me ti lai vang chhia te a milem ang tho kha a ni, he lai kut hnu chutah pawh thir vang tawh angin a lang a, eng nge ni khimi dungtlang ai chuan a ker chu la tha a, amaherawh chu a milem margin a kha an ker khuar a. Emboss tur khan an ti tawh lo, lung kha an paih tawh lo a chang. Tin, an lung lak rei rei khi a chang tha bawk a ni tih hriatna vawiin ni thleng khian a chhe lo. A ke ni lo chuan maw han khem te pawh khi a tlem em em. Khatiang ang chang lutuk han kher mawi tur chuan thir sufficient tam tak nei a ngai tlat. Thir tha tak nei a ngai tlat. Chuvang chuanin kan history ah hianin midang sul hnua kan puh hi na ka tia, marawh chu kan history dik tak zawk thir kan tlak cham avanga ti lang thei tawh lo leh ker hlei thei tawh lo kan ni zawk tih hi vawinia hian ka sawi duh a ni. Chu chu hei a ni ta. Enge ni i sawi tur a tam khawp mai a. Thil dang dang han thal dawn ila chu kan subject chi hrang hrang chu chuan vawiin nia hian kan sawi leh duh chu vangchhia an han thur bin na leh heti laiah khawthlang lamah te pawh west side kan tih khuti lamah te pawh kan than thu bawk atangin zu lut a ila chhawna baw Raja kan han tih kha Raja hming lo lang tan tawh chuan kan khami kan lo hriat tur civilization lian tak heti laia eng nge ni Lo awm tawh i sawia pawh kha a ni thei a ni tih kha kan hriat a ngai tlat. A chhan chu Vailal nupui turin he laiah Mizoramah te pawh kan lo hmel tha tawh thin te pawh ni mahna an rawn zawng tlat mai ni. Khatiang khan Raja hming te pawh kan faten an lo pu tan ta. Khalai inpawlhna lai khawthlang lamah khu chuan lem pawh a vai nawk. Aw maw i ti meng sculpture eng emaw pipu sul hnu awm pawh a vai deuh nawk. Chuvang chuanin heti laiah I kan han lut a, Vangchhia sangkhat eh chu sangkhat chu mi khami ah chuan kan han lut a, khat atanga Mizo te tia eng nge ni i di in atanga changkang lo lutuk atanga rawn awm thla tan vel ang mai kha kan ni lo a ni, kan pi pu sul hnu tang hian tih kha ka rawn nem nghet ve duh a ni. Chuvang chuanin i helaiah hianin eng nge ni Engati nge heti tak maia i khatiang anga i dawtah pawh chu a kan lo awm tak han tih kha chuan keimah a lo thleng ve chu vangchhia thleng thleng khi Hindu lo awm tawh na nih chuan a thlang mai rei lo te tlan maiah khuan Hindu thil tam tak kha kha chu chuh enah pawh an en tawh lo a chhan chu a in mix tawh avang khan Tripura lam chu avang khan khiti lai khi an rin luh chuan Mizoram pumpui hi engti kawng mah hian engti nge kan tih ang? Tuma chuh theih tawh lo turin rin luh ve an tum niin ka hria. Chutih laiah chuanin keini hian hei sawi dan ah chuan mi tam tak ten China ral a lo lian anga chuti kha ti te an ti na, a lo lian lo ang lian ang kan ti thei lo mahse engpawh ni se he ram inchuhna hian Pastor chhawn a sawi loh thei lo. Dawhkan kil ho turah khan Vai finna no leh khawchhak finna no leh khawthlang finna no leh Mizo finna no in dawhkan khat an lo kil a tih ah hian finna kan rawlh ve lo chuan he ram hi kan chan dawn tak takin ka hria. Mizo ten finna kan rawlh ve anga dawhkan kan kil phak a ngai a nih chu. Vawinia chuan engtinge kan tiang central in a ti lawm, central in a ti lawm tih atang ringawt a kan lo aw e a, Kan lo tiang a, kan an document zawng zawng kan lo pawm chuan ram hi kan chan tak tak dawn a, a chhan chu a hnuaia leilung hausakna zawng zawng te pawh hi engti kawng maiin kan kutah hian a awm thei dawn lo a ni. Helaia a taka milim e tute emaw hlim lo te pawn China ral lo lian anga kan independent mai dawn alawm tih khatiang kha leilung danah khan a awm thut ngawt lo. A mi cheng ten finna te, thiamna te kan lo rawlh ve angaih avangin theih tawpin ti ti duh suh a rawn ni mai dawn alawm an ti thin a, mahse ram hi chuhtu a awm a ngai a ni tih kha keini chuan kan hre tlat a, kan la bei zel dawn ta. Chung ang chu eng nge ni tunah pawh khian khawih tur tam tak a awm a, chung lam atang ten drone ten an nih chuan an tia kan hmuh chhuah lo te pawh far farkawnah pawh a khawmi ten an lo hriat reng reng lo. Khimi tiau lampang hnaiah khian lungphun tam tak archaeologist ho chuan an hmu chhuak mai ni. Hlutna chang kan hriat a ngai ka ti heng ho zawng zawng te pawh hi. Chuvang chuan khang thlanah te pawh khan ruhro khatah khan an rawn ti lang a, ASI ho lehkhabu an laih chhuah ni miah loh an khawm a kha ruhro kha an rawn ti lang ta. Khang carbon dating an ni chuan an thiam lutuk marawh chu khang kha a ngai ngaiin min rawn pe kir leh angem? Mizo tiang tiang hrang thlan ngei mi kha chu Mizo ngei chu a ni a ni ang tih chu a rin thei a ni. Amah chu Mizo ten theih tawp a kan zir chian a, kan thanthu te nena kan leilunga hnuhma awm te leh te nena suih zawm a kan ram hi kan chuh loh chuan min awp bet hlen thei a ni tih hi ka sawi duh a ni. Min awp bet hlen thei ang. An chhuak tawh lo ang, kan chhuak tawh lo ang tih kha a ni ta a ni. Fin a ngai aw. Hman deuh khan khawi a mawn sawi kha a awm tawh maw? I tunah hian ASI hian tilai vang chian VC maw ni? Khi ho te nen hian inrem thuthlung an nei a, chuan vang chiang khian an ram hi an thawh tir a maw ni chutiang deuh. Aw lease in an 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 aw an lo kan an lo ti tawh a tih ngaihna awm tawh lo maw? Kum 99 hi an list dan hi a ni ta. Aw chu chu an lo list tawh kha a ni leh. VC niin an sawi a maw? Chulai taka chu engtin emaw VC kha ram list thei tur khan authorize an ni em? Authorize an nih loh chuan vangche VC ina an lo list tir a kha technically in a tlak tih lai kha. Mahse ASI ho in fing khawp a hei hi ka rawn keu leh daih teh ang. Hei ka rawn keu leh daih teh ang. Centrally Protected Monuments of Aizawl Circle tiin an rin lut hmak mai a. Hei hi chu thuneihna sang tak nei tawh a ni. Maw archaeologist site kha mi a nih tawh a, an protected area a nih chuan automatic in kan lo pe emaw pe lo maw central a ni daih tawh. Map zawng zawng nen central an rin lut daih tawh. Hei. VC kha technically a authorize a an an mahni ram an mahni area maw an mahni VC huam chhung pawh ni sela khatiang list kum sawmkua pakua chhung ram hawh thei tur thuneihna nei kha an ni a. Nei lovang. A chhan chu an nei thuneihna awmzia chu hei VC pass a awm ve a. VC pass an pe te ni ngawt lo chuan maw amah chu sorkar hian chhungril takin archaeologist chu a lo pe daih tawh pawh a ni maithei. ASI kha a lo pe daih tawh pawh a ni maithei. Chulai chu kan hriatpui miah lo, art and culture lam ten an hria em, revenue lam ten an hria em kan hre lo. Amah chu chung zawng zawng chu kan sawi leh duh chu India hnuaia kan nih chuan An an chawmin vawiin nia pawh enge chanchin bu alo lang kha ni min pia mi kha. Kan Chief Minister ngeiin House ah chuan a tam thei ang ber India atangin sum i pawh chhuah kan tum ang. E zahthlak ka ti chhiar pawh ka chhiar ngam vak lo. A van zahthlak e aw maw. Mi thawh chhuah sa maw zu pawh chhuah kan tum ang maw. Hei leh chen maw kan tlan tawh hian khawnge in todelhna chu ka ti a ni. Tam thei ang ber, kan thenawmte sum tam thei ang ber an beng atangin kan ruang tihna nen ka chhiar dan in ang reng. A ni thei dawn a mi chutiang maw? Mi thawh chhuah chu eng anga hahin nge an lo thawh chhuah maw? A nui zat thlak. Thil tak tak ho hi tiang u nangni chu in dik chho in ka ring tlat. Maw a tam thei ang ber hnuchhuah lam a ni lo. Pathianin leilunga natural resources min pek hi engtin nge kan hman tangkai nga? Vawiin hianin khawnge hun min pe tak tak a maw? Zophai vawiin e kan buaina khuan tunah hian kan sum nei zawng zawngin paper mill siam ila vawiin nia enge ni Serlui A Hydel project pawh youtube kan en ve a vansang atangin Mau mahal tawlh lai thlengin ka hmu, ka thin a rim a ni. A lui a lian tik a mahal a awl tir maw? Engati nge Pathian mi ni si tiang hi ka sawi vak vak a ti tur ten in tih loh vang te pawh ni mahna maw? Kan ti ve teh ang. Pathian thinlung A na a ni, ka au hi chuan maw mi then then awm te hnenah in sum in lo thawh ah chuan bank a mi kha tam thei ang ber min draw kan tum ang tih tlukin kha thil kha chanchin bu mi kha ka chhiar tlat a na ka ti a zahthlak ka ti. Chuvang chuanin khulai kan buaina phaizawl ah khuanin maw paper mill kan nei zawng zawngin RAT khawl tih vel a ngai lo maw I Congress a lunglei an dah tur te pawh kha hral ila, paper mill din ila, kan paper mill ringawt pawn kan ram hi economics ah a chho vang. Natural resources hi Khasi rama seilian ka ni, an ni chuan limestone te an ni maw? Khatiang ang kha an hmang tangkai thin a, an mahni ram zel ami rangkachak min pek loh avang khan kan vui ngawt thiang lo ang. Min pek hmang tangkai hi kan tih tur a ni maw? Paper mi pathum vel min rawn chuhna zawng zawng khan Government of Mizoram in din ila, mau zawng zawng hi khutah thawn thla tawh lo ila kha Silchar Shillong kawnga an paper mil tura kum heti zat kan chawm kha engzah nge an hausak pui tawh? Kan neih chhun hmang tangkai hi i tum ang u tih hi Pathian lei leh van Lalpa thuchhuak a ni maw? I maw? Ka hre ve deuh rawh mak lutuk ka thiam miah lo na a, natural resources kang chat thei lo. Kum khatah hian mi chuan ti hian NLUP hnuaiah te pawh eng nge an tih maw? Zooming cultivation i ti reh ang un ti. Mizoramah hian tih reh ngai lo khawpin kum tin hi a chhang khat vek. I hal ngai lo, i hal loh vei chuan i thian seng lo ang. Hei hi ka kut chhiat vek na chhan pawh hi lo kan neih vang a nia, ka hre chiang lutuk. I ka a let zawngin ka sawi dawn a nih chu. Lo hal te hi kei pawn a tir chuan leilung a ei chhia ka ti mahse vawinia hian Lalpan he ram hi hling te leh buar te a chhuah sak ang cheu nga hahthlak takin mipa hnenah thlan tui far zawih zawihin leilung i i thar chhuak tawng a tih ram ngei kha ni vang hian a hnawk rap thlak lutuk a maw kum khata buh thar tur hian maw ha leh mai thin loh chuan a to chak lutuk a chutiang chuan mau leh changel resources kang chat thei lo dik tak maw che paha ta bel kha kan nei ani a mak ania maw changel te hi ka va sat ve tawh lawm nak tu ka khan a tu ka khan a rawn chawr ngal a ngaina awm lo i pai chuan i sa chhuma khanin a dang a peng a le ta rawn peng zelang hei hi kan hmu fu lo ani ka ti ani chuan tunen ser chip lama te pon khami tak mai a kha hemi a fiber hi changel te pawh a fiber hi paper atan mizo pa engmah thiam lo in a siam chhuak tlat paper khovel paper country a heram hi kan chhuah thei ang ti vain hian ka sawi duh tlat i pu then hi ka tom te mai ne aw a dik tak chuan bairabi te khamo India hian min hre chiang lutuk ka khuah kha a phal lo mai mai engmah khuah thei lo na awm lo vainen khuah nga ti la chu silchar min vo tu ho khu kan chhuah thla huk thin anga tui lian in an thi vek mai ang maw a lo dream thui lutuk in hre thiam em a lo dream thui lutuk a collapse pala lawm kan ti mai dawn a lawm keini chu tui lian in kan thi ve dawn ni a lawm min hlau tur zawk ani la hen politician ho enge an ti kan ti ve ni chu in in din thar le boka enge mo kan soi ve ni chu a enge mo kan ti ang enge mo chu ti ngai to ni mo kan policy om sa kha ni o i mo mi hi o lo tu leilung min pe ka hausak na i man thiam chong khovel mi hausa ber ini thei ani a ti dan zon angai zo kani mo chu wang chuanin kan soi ve ni chu voinia chuan hoi i ti ho tak tak tiang u kan ti ni chu mo i ti ho tak tak tiang pathian thu soi thiam chu mo mi in voinia point mo pathian in ka kan mang tak tak chu mo in rin lo deuh deuh hen pin dan chung ri la is wan min ngai thana sal tu ka hri chiang ani o pathian min soi tir ni ta da wangin enge mo ka soi ni tian hriat la ta wang in chu wang chuan kan ve tak tak a he rami kan hmangai tak tak chuan pathian hian he ram hi min siam sak dawn ama ro chu mo magic in lo thleng tu ni lo i thut mai mai khan a lo thleng dawn lo reng reng ani chuan Mizoram khawar ti hi chu a van tla an nga deuh la van tla nga te kha chuan in mo pa bir lo ni ta ti ro in pui fa nau chom na tur kai thut reng chuan a ron van tla dawn lo reng reng mo chu wang chuan a hun zela angai na hria te temple te pawh kha Pathian temple ania Solomon a temple ania vana tang khan ron tlak thlak ve mai awm mo ma se Bible in eng tin nge zia thir cher thiam bik nei tura Pathian ina a buat sai te an in hlawm khawma an kutin an din ani he ram hi kuta din tur ani a taka din tur ani hei kan hriat ani kuta din tur ani ani chuan pu hriat te nen chuan in mai lai nen chiah dawn pu hriat a ka hre vak lo tu nge ni ka mi hi ka ngai tha vak lo mo kei man ka tang ve em em ringot thin ta chuwang chuan tu nu na chuanin enge ni a a sor tu na sor khar po hi har chan tha ka ti khung enge ni zo phai le khunga te po enge ti nge min ron chu zel kan ti chuan mi zo kan that chelu tuka kan lei le te po vai hlir a hmun thu kan da kum khata voi khat te kan kal tok tok ka kan dil te po kha wang khan chu thei nan nei ni ti sia in mi zo tam thei ang ben khu lai khu an lua thei na turin ti in e malak te po an tum ve a khang kha in fin khom a mi zo angin kan che mei don alom a party thabi kha om chuang lo mo ngai na sia te in fin khom hi ka ngak hlel ani 2023 chuan angai na sia ten in fin khom phak to in ke ni chuan kan ring ani thei top in kan soi ve a kan chua ve a hei voin ya point he nang ni po hi te ro te angin langin tu ma in be chan angin lang lo ma se kan soi du pathian mi te nam chan pui cheu chuan mo in rin ai nin lian theyang ti hi voin han ka soi du pathian mi te he rama hian pathian mi ten ril ru an putana tin sarkar na thok te po pu ten ti ro ti a ming sai na che ve mai ani an chung ril tak in heng sarkar na thok lian te poi an ru ma dik na an du ni ti hi ka thil mu ani tlatani chu wang chuan be chan turan zonga tunge niang an tia tunge niang an ti chang thei turin nang ni po in om hi I kan duh a, e ti mai ang, helaia i eng nge ni block pre tur te, block lian tak tak te pawh in nei lo a ni maithei. Khatam mi te kha vawiin nei hian Aizawl Mizoram dung leh vang hian Pathian mi te kan ni tih then kan thusawi hi an pawm ve naah hian awmzia a neiin a party inchhung lut kher lo pawn Pathian mi ten an tanpui thei cheu ni tih hi kan chah ve duh cheu ni. Insuk thlek erawh Lalpa lamah ti dik ula, ram hmangaih tak tak ula tih kha kan sawi ve duh a ni chu maw. Chuvang chuanin heng hi nia Thiam lo takin nihna nei miah lovin ka han ti ve na a, i Pathian hian heng te hi ka neih turin min han pe ve zel a, in zir chian turin khang kha eng nge subject dang sawi tur te a awm lo a nih chuan ka han sawi chhuah chhoh theih ve deuh mai chu ni ta. Tah chuan helai lehkha kan rawn thawn chho kha a remchang em a, Tun hnaia All Churches, All NGO tih hi kan thawn chhuak hnem teh mai nia in lehkha kha maw? A chhan chu hei hi heng te pawh hi development kan ngaihtuah lai khan hei kan ngaihthah a nih chuan kan ral dawn tho tho. Hei hi pawimawh lutuk bawk in ka hria keimah chuan. Chutah chuanin a chhungrila min beihna te min lo zir chian sak ve kha ka duh a. Keimah experience ngei ka rawn zia te kha damdawiin lam mithiam te pawh Hindutva zirtirna hi zawm tir zel tur a ni. Muslim mi damlo te ST leh SC te leh Sudras ho te damdawi tha lo a enkawl tira nau pianghlim te pawh an hrisel lo a an dam rei theih lohna turin thisen pe ang a lantirin damdawi tha lo tur a chiu thin tur a ni. He agenda hi a mak ka ti ni. Tunah hianin Hindu ten an zuk hmuh fuh ni a ka hriat chu Communist ram khi ni tlat a ni. Tin, Israel an entawn bawk. Israel khuan rei tak an ram an chan loh avangin Jerusalem a Muslim, Muslim hmun, Muslim khan an awh beh rei em avang khan Jerusalem leh Israel rama Muslim ho te hnu hma khatiang kha a hnuai excavation ti tiin um chhuah tumin vawiin hian sorkar khu a che char char a, kha mi tactic kha Modi hian hrilh ru niin ka hria, tunah pawh hian an ti nasa tlat India ah pawh hian maw, kha kha an inkawm ngei em em chhan te pawh hi niin ka hria kei chuan. Chutah chuanin a hma chuan RSS kan tih te pawh hi an awm an awm a, Hindu pawl lian tak keinin Synod kan tih maw khatiang Mizoram Kohhran insuihkhawm pawl tiang tiat lek kha an ni ta a ni. An thil hmuh chhuah tak chu Communist ram China ram Communist sorkar an lal a, ram zawng zawnga Kristian zawng zawng pawn i Pathian a awm lo tih khawpa an lo chhuah a, development khing zawng zawng an en hian an rawn luh chil chho ta a, politics hetah Modi a te an rawn vawrh a, Gujarat ah CM turin an rawn vawrh chho a, sorkarna chelh loh chuan sakhuana len ringawt hi engmah ni lo a ni tih hi RSS hmuh chhuah ania, chu chu politics an rawn inhnim phum ta vak a, vawiin nia an rawn chet chhan hi ni ta. Chu chuan a letin sawrkharna atangin Ministry of Health kan tih te, heng culture kan tih te hmang khan yoga te thlengin maw ih hetah pawhin a lem ka rawn keng a ni, health campaign, yoga te health campaign an tia, hetah kan Chief Secretary ho ho hian yoga an tih tir thei mai ni. Kha kha Ministry of Health hriselna tiin behchhanin kan hmelma te hianin Engmah pawisak an nei lo a ni tih hi ka sawi duh tak a ni. Chu chu an agenda pakhatna phei chuan sorkar officer lian te hnenah Hindutva zirtirna tuh ngheh tur a nia. Hei hi tunah pawh ram an chuhna chuan Nagaland ang chi te pawh Ravi an governor te pawh khi RSS agent ang khan ni tlat mai ni. Kha khanin tuna an nin independent emaw eh flexion emaw an beisei em em lai khan an governor thiam lutuk hian an Naga leh Naga insual tir dan kha thiam em em mai ni. Chuvang chuan keimahni ngei pawh hi kan ram leilung kan chuhna ah hian Mizo leh Mizo min insual tir thiam ang tih ring ila Mizo kan indo lo pu helai intek te pawh kan do an ni chuan a tha ber an duh vawi khat pawh Hindu thil a awm an ti ngai miah lo mahse fing taka ASI ho ina lehkhabu khawvel hriata an tlang zarah hian pawm angin an lang leh si laia kha chu kan zuk hriat thiam a ngai a nih chu maw. U thingpui hi kan nia min aw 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 nia che ang kha ni ta ni chuvang chuanin umm vawi khat chu min min nuih zat em em a mithiam bulah hian kan sawi ve thin a kum nga kum ruk kum sarih vel kal tah khan Pathianin He ramah hian Mizo thiam tak tak te pawh hian IAS in tih ang chi Central Service hi Mizo a bikin mipa te hi in tling mai mai tawh dawn lo tih hi Pathian chuan kan dawng ve nawlh mai ni chuan mak ka ti em em a nga ti nge IAS tih te Khatia ang chi sorkar hnathawk India Civil Service, India Service ang kha an tling mai mai dawn lo chhan Lalpan min hrilh ruk ah chuan maw leilung an chuh ni a lo thleng dawn a, a hnuai oil te an hre ve vek a han ti teh ang. Leilung hausakna an hre ve vek a, chumi an chuh ni a lo thlen dawn hnaiah chuan sorkarna chelhtu a director level, secretary level zawng zawng hi Mizo te an awm tawh mang lohna tur in Mizo te hi IS ah kum sarih liam ta khan min hrilh daih tawh, an tling mai mai tawh dawn lo tih Pathianin min hrilh ve tlat. Pathianin tih hi chu nuihzat kan hlawh si a, mahse a takin a thleng tawh sin tunah pawh. Vawinia MSU te an eng nge an buaipui maw? Higher and Technical han ngaihtuah tih Higher and Technical Director tura vai an dang a ni. MSU pawh hi Pathianin a hmang a ni ka ti lo thei lo a ni. Engvang nge han ni chiah teh se? Tui kuk maw? Chakma kan hua ni lo. Mizo te min rep theih dan tur a hi. A hma pawn kan buai tawh ni lo mi maw? Heta technical entrance exam ah kan buai tawh ni lo mi? Tum an nei a, hetah hian ka ti min hnialtu chuan Mizo te kan thiam tak tak lo ni mai lo, coaching te pawh an kal ve a, mahse maw Mizo mahni ina khuti laiah lehkha thiam miah lo pawn ITI veng velah NLUP hnuaia Maw? I, a hming chu sawi lo mai la, i, sum an nuai tam tak te la, NLUP hnuaia, e, vawk chaw changel channa pawh a thluak a siam chhuak thei. Thiamna nei lo pawh kan nei a. IAS mai mai chuan thiam lo hi ring re re su. An tlin ve lutuk. Mahse Lalpan, leilung an chuh hun laiah che a pawimawh zawng zawng hi Mizo ten an chelh theih lun turin IAS te pawh in tling mai mai tawh dawn lo tih kha dawt a ni lo tlat, a lo thleng mek tunah hian a na ka ti chutiang te pawh chu vawinia hian in la in mek bawk a, sawina chance a awm bawk a, kan sawi ve a nih chu. Chutiang chuan tunah hianin marawh chu he hnam he ram he hnam hi Pathian hianin a mithiam te ah mithiam te leh a tiawm ten an zuk hmuh fiah theih loh lai hi ka zu dem a ni lo. Pathian hian he ram hi special, he ram hi special leh he hnam hi special taka eng emaw atana min la buatsaih leh min din chhoh avang hian chuti mai mai a hriat thiam thei lo tur hian ih eng nge ni bumna chi tin reng a lo tlan a kha. Pathian mi zawk te heti lai hian keini chuan kan duh ber chu Lalpa hnena thu lo thleng heng kan rawn vei ve ang te hi He laia Chief Minister desk a thu mai thei te hian Pathian tir a ni tih hi min lo pawm ve rawh u tih lai te hi keini beisei awm chhun chu ni mai. A chhan chu nihna takah chuan a then bengah kan thawk a, then sawrkhar hnathawk kan nia. A khati lampang kha kan khawih ve theih a awm lo hrim hrim. Mahse a ngaihna hria a he hnam hi tih tur dik tak an tihna turin Pathian aw kan hre ve a, mahni hna pawh tlansan ten chawlh la ten Kan rawn che ve thin a ni tih kha min lo hriat sak ula, hming nei pawh kan nei thei lo a nih chu maw? Sawrkar hnathawk tan engmah tih ve thei a ni hleinem. Mahse ka hriat ve tawh chuan rin ai hian ka sawi nasa viau a, tumah hian dawt ka sawi lo niang chu min han hnawk min sawrkar ang pawn hnawk min ti em em pawh ka la hre bik lo, i tih loh tur i tih tih ang chi kha a chhan chu he hnam hi a thang harh tan a. Ka thusawi te hi a dik a ni tih hi min hriat sak ve tan niin ka hria. Chuvang chuan he he kan ram tana kan suk thlek ah hian awm tawh sa Pathianin hnam a tihfin a tihfin dan chu anmahni leilung chhunga mi an hmang tangkai thiam tih laia kha chu khawngaih takin engtin nge kan hman ang tih kha chu in policy ah in lo dah sa pawh ni se. A tih dan awm chu kei chu ka duh ber chu Vairengte Zophai he ti lai a thlang deuh Kan ramri chinah khuanin pathum vel tar paper mill siamin paper mill lamah hian in concentrate ila tichuan kan natural resources kan kang chat thei lo a hi kan hmang tangkai eng emaw takin ih eng nge ni thenawmte bank atanga tam deuh lak chhuah tum laia kha kan cancel thei in ka ring tlat kei chuan maw chuvang chuanin tawngvai loh hi a tha ka tia ih eng nge ni kan van nei a chuti a nih chuan tumah Tumah ta kan ve ei lo a, kan de vawiin nia pawh sawrkhar hnathawk ten ni sawm velah hlawh kan han la thei ta chauh mai. Thil danglam chu awm a ni, thil danglam chu awm a ni. Mak ka ti em em chu hei ma biak hian a hria in ka ring. North East a NEC hnuaia development tur develop na tur sum an rawn cut down chum chum laiin an thil tih duh mak tak mai vaccination covid chungchanga sum an phal rai chu engzan ngei tih kha. Crore sing chutiang chu an dah leh thei lo i sia. Eng nge maw an ngaihtuah le? Eng nge maw tih an tum leh maw? Kan ei leh bar tur kan kan development tur cut down siin eng emaw ngaihtuah chu an nei a ni. Vawinia te pawh nia kan han sawi thin ta, engmah pindan chhungrila an thil tih kan hre lo. Vaccine te pawh nui zat thlak deuh chu a vaccine la tawh khan a hmai tuam a thulh chuang lo, zai pawh theih chuang lo. Mi a kai ang tiin hlau reng tho. Aw, engmah khan phal tak tak chuan he vaccine ah hian eng nge awm min hrilh rawh tih hi ni ka chak ni. India in heti em em a Crore heti zat a dah hi eng nge awm? Tlanchhiat India atanga in dan kan tum ang tih an hlau aniang ka ring tlat. Eng emaw te Mizo te hi min control an tum aniang. Eng emaw tak hian chutiang te chu rilru ngaihtuahna in lo awm a ni. A chhan chu kan suk thlek a thenin Zoram thar an rawn ti hut hut a maw? Political party tinin independent kan kan awn hi an hre ve vek ania aw. An agent te hi an tha teh mai ania aw. Kei pawh hi min rawn kawh min rawn kawm ve tho ania maw? Chuvang chuan kan thil awn lam hi an hriat tawh avang hian Mizote hi eng emaw talin an taksa chhungril ah maw paw beh tumna a awm a ni lo maw tih ang chi te kan ei leh bar tur develop na cut down sin eng ati nge union budget hi khat ti zat covid vaccine maw covid an han dah theih maw a turu lutuk ngaih hi chu tha mawlh lo chuvang chuan vawiin ah hian eng nge ni Tanrual a hun. Tanrual tak zet zet a kan party lenna tur minister ka lo ni veng a, ka fate ka chhungte ka ka thun ve thei. Kha la mi ngaihtuah chuan maw i faten rochun tur ram an nei lovang. Mahni inhai vur hun a ni tawh lo, kan faten leilung hi an chan dawn niin kan hria. A na kan ti a, nu ten kan chuh a ni kan han tih ang chi deuh khan vawiinah hian kan ngaihtuah harh chhoh a ngai a ni. Le khatiang kha a sawi tur a tam mai a, I eng pawh ni se kan duh tawk hrih ang a, i a chip eng nge ni kan hotupa hianin zawh na te pawh eng nge ni aw heti ang chi te kha awm theih chuan. Sawi belh duh nei kan awm rawn ring hma bik hian sawi zawk teh an ti. Min phalsak chuan ka sawi ve ang. Sawi chak chu ka ngah mai. Pu Ruatla hi chuanin kan ni chu Mizoramah an hmel. Kan hria a, chutiang zawk lo deuh pawh chuanin an thawhpui pa thin pakhat hi ka thian hnai deuh a awm bawk a. Chung ho te nen tin in thawhpui te zingah hian tum khat political party nih hma pawh khan ka misual dot com vela thil ziak leh sawhthing hmanga Mizoram siam that dan ka sawi vel hmangin Min rawn rim ve deuh a rawn tel tawh rek a, tuna mi ka hna thawh lai ka insiah tlin hma hian history tlem kan nei a, a mimalin min hre chiah lo mai thei nangin ka chanchin chu eng emaw chuan sawi belhpui tur te chu awm sela chuan kha kha ni maw tih tur chu hre mai thei a ni. Chung vel chu kan introduce lawk hmasa duh a, tunah hianin a vangchhia leh khilai kawtchhuah ropui chungchang kha chu ka belh ve vak tawh lovang a, oil chungchang hi a nia kan sawi duh. Oil an lai nasa em em a, mahse hmuh tih awm lo a ni mipui hriatah hian. Hei hi kan ngaih a tha lo ni keini chu. Chuan chu chu tunah hian hmanni ah ka bia ka thianpa chu a buai deuh a kan la inbe leh hman lo va, kan lehkha zir lai vel kan awm hun lai khan document kha neiin a insawi a, a sawi kha tak a nih phei chuan India sorkar hian Mizoram chhunga oil laih chhuah hi foreign sorkar ram panga hnenah share thenin a hralh sa tih a ni. Chu chu a document a kha la nei leh nei lo kan inzawt a, min rawn ngaihtuah sak turah ka ngai a, chu chu document proof vawiin an ka show ve thei lo a, mahse chu chu tak a nih ngat chuan lai chhuak pawh ni sela Meghalaya ang vel khuan a ram lung leilung fate chu labour ah kan inhlawh pha tawk dawn chauh a ni tih hi kan hriat ka duh a ni. Chuan tunah hian Phulmawia te pawh nia ka pa te thawhna department ten nasa lutukin hman atang tawhin ngaw tha lutuk an lo siam a, oil an laih dawn avang ringawtin thing engzat nge an kih a, khaw VC te khanin tikhan an ve anmahni khua changkanna tur nia ngaiin khang oil khur rawn awm tur te chu an han pe bawk ta. A ram leilung khan nei ngheh meuh chuan oil hin lai chhuk anga keini chu kan dawng ringawt mai dawn a ni. Chu ringawt pawh chu ngaihtuah tham a tling a ni. Zan hmasa khan nu pakhatin min rawn phone vang vang bawk a, an venga an parawn ve ber an va zinna ah an vengah oil an lai a, chu pawh chu an an hmu nge hmu lo tih vel kan zawt thli thlai a. Tlem chu kan hmu, a tlem lutuk an tian hawsan leh rih a, mahse ka awih lo tawp. An chhin that dan zia leh an ven uluk dan ngaihtuah hian tlem te chauh hmun ni lovang a ti e ti a. Chu chu i zel din thu deuh reuh chu a ni tak na a, conspiracy kan tih zawh vek chuanin Kan in veng seng lovang. Ngai tua ngai chin le ati thei chin bula voina hian kan ron kal nin kan hria. Chuwang chun chung te pawh chu ka sawi duh min thlur sak rawh u. Min ngai tua pui te u. Tin ami malava in dem vak vak hi thil tha ani ber lova amai ro chu man tang ei ma ni ram hral kan la awm zel chuan hmu har bawk sia. Chuwang chuan chung zawng zawng nen chuanin khawngaih takin nang ni ati thei din hmuna Pathian hlang chu ni ngat phei chuan min chui chua sak vek ro kan ram hi hum halangai hum hal chikimin chu chu ka soi du pakhat ani pakhat le chu Hindutva chungchang hi soi le duami poi soi hlom thin khop maya soi le bol mai lak a NGO ming po ka soi mai teang My Home India. My Home India. India hi ka inani ti NGO ni ming YMA tiang kha My Home India ti kha ming ani mai chu chu an moto chu an din chan chu North East mi pui North East a om mit zim ho vai ne in ang lo te khung phaya kan chuk thak ve a mu sit kan to thin le khazir te na thok ten kan zuk chuk ve a Chinese chow cheng chong min lo ti thin te min lo mu sit thin te khang ho thawang min ho saka home away from home min lo petur anga dinani alanga lan na chuan Mumbai khopui chunga committee member som ni pali zinga pakhata kum ni chunga telve chuta chuan min lo ruat ve a Bombay High Court a ukil pakhat pek kan ve ni chung lai chuan ma se cholni a Pathian biak in khom hun laya chia meeting an ko thin Diwali a chal noi sen le coconut so ke thoina zong zong nen kan defense scientist defense army scientist te ina cho ya te min kalkual tira ti khan min ti tir ve ka Hindu englawa min da lun tuma ka check ne in mil lo ka bang hlol atakin ka dai ve ni chu chu a phena atira chun ka hrelo Pathian hin rem hin ruat thiam khopa kan college kal na kha keima chia hi North East atanga om thin mit zi man voi khat mu na ni kung fu thiam tura min ngai tlata kung fu thiam omin ka om thin nge nge a chu chu ka thian pa pakhat hian library ka kan college library lekhabu ka ho ka da tlai awangin library security in min hawani ka thian pa ke tana khulai vai pa khan ka thawang alo hawa a alo theingil ve palani ngaidam ru an ti kha kan library a security pa kha a thinari ma kha pa khan ke tan azok chu keima miti ta lo chuan akor o ma athama ti khana hnuk chuaka beng ta chuan keila khan ka va pot ve boka security kha palian ro puisia adar pon thleng mang lawa ma sen nakina chuan kan thinrim em em a kan kal to hnuwa khan ngai dam min ron dil le ni chu pa chuan a chan chu eng dang wang ni loin My Home India a committee member ka lo ni si kha RSS ho le khulai Maharashtra Nav Nirman Sena MNS ho fachuam ngain min lo ngaya khami ka ni na khan lo va hril sia a hlawin ngai dam min ron dil le ni a in thun zom na kha Pathian in ta chun min reveal sakta ni omzia chuan ti chuan kan thei ang to ka kan chui chuan a thlona chom Mizo no pangan lo nei nial chu chu thiam na chung changa po hian mi an kan du sia changkan kan du sia chumi mang chuan min tok tara kan re theina mang tangkain khati zong khan kan thin lung an la a min da mek Mizoram a hian pawl pakhat nen in thlun zom na nget takan nei chutami zel chun an chom tlang pui thin a pawl hming chu ka soi lang lo mayang chu chu kan din hmuna ni tu na hian an ni mek reng fim khurangai lutuka chung zong zong vei pha chu kan mamo ni tu na hian mi thiam si tu na heta aram leilunga min ron chu pui piala ma hian kan enge ni thang thar tur kan ram hnuk lani tur te kha an thin lung hin lo hne lok sa vek an tumani berin ka hrebang chu chu min bei dan ani chuwang chuan heti kong zong po hian kan mit le kan beng kan len tamatul hle in ka hria tin chu mi pi chu mai piala ma chuan Mizovin helaya kan thei ang anga missionary te kan in tira Pathian thu kan hril thin ani Christian chawat i ture mo kan ti chuan kan ti sualang chung My Home India te RSS ho te hian missionary in tir ve ti hriat tur Hindu missionary ma sen tho dan ke ni angin thlarau thiang lim puina ne le Pathian rin na ne na ron kal an ni ve to lo sum nen ron kal ti hriat tur ni Chuan BD an inzirtir a, MTH an inzirtir a, Kristian an ni chuang lo. Chuan tha takin an va pass ve mai a, an hming tawpah BD MTH a awm a, secular theih pa tawpin lehkhabu tha pui pui an rawn ziak chhuak a, chu chu kan OM bookstore ah te pawh ka hmuh then chu. Chu chu kan kohhran upa tam tak ten an refer a, pulpit ah min hrilh thin. A buai thlak chu vang chuan lawm, kan rinna a dal tial tial chung thleng a ngaihtuah pha chu mihring kan mamawh. An mi beidan hi kan rin aiin a thuk a, kan ngaih ang ai hian min ngai pawimawh, kan inhmuh tet ai ang ai hian min beidan hi thuk chu lai chu ka thahnem ngaihna ang pawn ka uar duang pawn ka uar chhuak thiam lo. An min ngai pawimawh em em a beih chi kuma min beih hian duh a ni ringawt mai. Chuvang chuan chutiang zawng chuan tan an la em em bawk a ni tih min hriatpui bawk ula. Chuan a theihna apiangah Temple te rawn din zel an tuh. Hei pawh hi keini te hi chuan engmah tih theih ve kan nei lo. Mahse chhim lama ka hna vang ka va awmna te pawh Buddhist temple te, Hindu temple te kawng sirah lo awm leh nawlh ringawt zel mai. Kum hnih kum thum a din tawh chuan a tirah rap in chhe te ang pawh ni sela. Religious place a nih tawh chuan inchhuh leh theih tawh loh. Ta hlang a ni zel. Chuan tah chuanin a Pathian thu ka belh lawk duh. Leilungah chauh a ni lo a, thlarau khawvelah, spiritual world-ah, Pathian dangte tana hmun pek hian a nghawng thui zia hi kan hriat ka duh. A vain ka sawi hman dawn lo. Mahse in duh nih chuan Kanaan ram an luah luh dawn tak tak a, Israel fate hnena Pathian thil sawi kha lo ngaihtuah ve rawh u. An mitin an hmu thiam si lo a, an hmu thei bawk si lo a, chuvang chuan Pathian enge tih kha in va luah tur inah, Kanaan ram chhungah khan in va luah tur inah keiin a in bangah chuan phar pharna ka lo dah a, a ti. Phar kha inin a vei thei a ni lo, mihring natna a ni, leprosy phar kha. Mahse kha in kha spiritually in a hma atanga a lo luah hmasa tawh tu ten Pathian tak ni lo, ramhuai thlarau hnena hlanna atan a leilung nen lama pek a lo nih ngheh lutuk tawh chuan anmahni nuna khawih buai lohna turin a chhinchhiahna turin inah phar ka lo dang a tihna a ni. Pathianin lo zir chiang rawh u, ka ta pawh thenfai dan tur chi hnih chi thum a dah kha. Chuvang chuan kan ramah hian Krista lalna ram tak tak kan sawi tuna ka nu in a rawn sawi zawh chiah ang. Mahni thawh chhuah ringa Lalpana min pek te hmang tangkai a, Zoram thar an sawi teh fo zawng zawng a nuam theih patawp ang din chhuak tur hian a thlarau khawvelah hmun tam zawk kan lo chan fur sa chuan a har lutuk dawn. Chuvang chuan leilung hi chhan a ngai tak zet zet a ni chu lai ah pawh chuan a spiritual warfare nen world nena a inzawmna pawh hi a thuk lutuk a ni tih lai kha sawi leh duh bawk. Chuan chu lo leh chu kan thalai te a bikin keini ang rual vel ho chin kuta android phone huma khawvel en pha ho hian thil tam tak theologian te ai ai pawn kan peih zawngah chuan kan search peih tawh si a. Chumi vang tak chuan tunah hian Hindu pawh hian a inlet nasa a. Kan thalaite min rawn hnehna tur thlipui lo tleh mek a awm. Secularism hi secular state a ni India chu kan ti. Amaherawh chu an Hindu sakhaw beh chhan hi thlak danglam a ni ni tunah hian Hindu mythology hi. Chu chu Pathianin ka hmu rem a tih vang a nih ka ring a, lockdown hma hret ni kum khan Mangaluru ah training in min tir a. Kar khat chhung kan training ah ni khat recreation turin hun pek kan ni a, ni dangah chuan hmun dangah hmun nuam tak tak an kalpui thin a ni awm e kum danga training chuan. Ka kal ve tum berah berah Hindu temple chhungah training min pe hlauh mai a, chutah chuan thla ka rawn la nasa a ni. Assam Rifle sikula tanga KG1 atanga lut chho ka nia, Zoram Bharati class 7 a kan exam thin a kha KG2 ah kan zir thin. Class 1, class 2 ah chuan Urdu vekin Vai Pathian ho chanchin sawmna kan zir thin. Chuvang chuan Mahabharata te Ramayan ka beng ti khawpin ka hria a ni thawnthu hi. Tun tuma ka zuk hmuh leh chuan Brahma Pathian nena inzawm lehna, pian nawn lehna an neih dan zawng zawng an chhia nih dan te hnua Brahma Pathian niin inhriat chhuah a Brahma Pathian an let leh dan. Cycle zawng zawnga an lo ti danglam vek a. Christianity base deuh reuh hian khawvel insiam that lehna ang deuh reuhin life of tree an tia nunna thingkung lem an lo tia zar a zar hran hran a kan Pathian hrang hrang khawvel sakhaw hrang hrang Pathian an lo dah chung berah Brahman dah a zar khatah chuan Isua pawh a lo awm ve a. Chu chu an thil kalpui dan ni tunah hian. A chhan chu sakhuana hi min then darhtu ni tiin min barh a, anmahni tum ber si chuan mahni huang chhunga min kaih luh vek si ni. Chu chu kan a si a Mizo hi. Yoga lo hlau tawk leh Kristian te kan inti kan inhmusit leh lawi a buaithlak a ni. Hloh lam a ni lo, fin ve hun a ni. Inhung ve ngam a hun. Chuvang chuan kan at pui a lo tang ro. Min at pui ro. Yoga te hi a thlarau khawvel a thuk a nia. Kundalini yoga ngat phei chu kan naupan laiin hre lovin min sak tir nasa thin a, zingah Surya Namaskar min tih tir a, khawchhak lam kan hawi a ti hian kan tia. Astoma Sadakamaya Tamsoma Jyotirkamaya kan tia. San tunah hre vek tawh. Inbumna thuk lut tuk a ni. Enge awmzia? Hetah hian Kundalini spirit, serpent ang, rul ang, thlarau a inkual a, mihringah hian yoga hmangin chu chu tih nun tur a ni. A kual a inkual a kha rawn ding chho ang anga, kan hnungzang ruh kan spinal cord a rawn zawm chho ang a, kan thluak nen a zawm ang a, chakra kha tian a rawn awm thla ang. Tichuan kan spirit, kan chhungrila thlarau kha Hawnin a lo awm ang a, Brahma Pathian nen kan inzawmna meditation hmangin kan hre chhuak ang. Chu chu tum a ni. A awmzia berah chuan Thlarau Thianghlim nena Pathian nena kan inzawm theihna awm chhun, kan spirit a chhung ber a mi. Taksa rilru thlarau kan tia thlarau, body, soul, spirit, a spirit a hnuhnung ber kha Setana tana pekna zirtirna a ni. Chumi ah chuan Setana thlarau a luh tawh chuan mi a chhuak mai mai tawh lo. Chu chu lo la ngai reng ru nakin lawkah chuan kan sikul tinah te hian PT tiin co-curricular activities in a awm dawn. In sawrkhar anga in duh lo ang, kan la independent lo nih pawn keini chuan kan ti ve dawn lo kan ti dawn a ni. Ram kan humhalh ang, chu chu ngai Kil tin atangin ka nu sawi vak than em ngai nan hman maw deuh ka sawi ni chu tawk mai rawh se ka lawm e. A fan man lai em kan fin phah hawkin ka ring kan la sawi ho anga hlawk kan tih hle ka ring a keimah mimal chuan hlawk ka ti khawp a ni kha kan ngaihtuahna awm chiang lo kha kan hriat phah ta teuh a ih a van neih thlak khawp mai vawiinah hun kan han nei a. Ka rilru a lo awm zawk 2 khat han sawi duh ka nei a chu Vangchhe VC in a khilai ram an pek chungchang kan sawi chhuah kha chu court a khin theih tur chu nia nge kan khin lo ang le ka lo ti deuh rilru a mahse chumi vang chu court ah kei ka kal nghal ang ka tihna ni loin a a nge ni a thil awm danah engai kan khin lo ang VC in kha tur khan thu neihna pakhat mah nei lo a chu bakah Mizoram ah hian non tribal hnenah ram pek a theih loh hrim hrim. Chung ang hmang chu kan khing thla thei a ni tih lai kha ka rilru ah lo awm veng veng a. Aw, chu taka chu keimah ah khan lo lut a awm a. Tin chu lo ah chuan tuna khi lai vela tuna Archaeological Survey of India ina excavation an neih laia hi UNDRIP maw United Nations Declaration on the Rights of Indigenous People Zoro chuan UNDRIP an tih thin a kha. A hming chu kan hre sa veng a ni. Khami article 11 na kha kan chhiar chuan phal a ni lo a ni. Chuvang chuan khawvel hmaah hian India hi kan khing thei sa a ni tih kha a lo lut ut ut a. Tin chumi men lo article 11 na kha uan leh tu a awm a. Pakhatnaah khan hetiang ih pipu hmun hlui thil indigenous people kan nia tawh keini hi helai ram neitu kan nia khatiang te phalna tel loin khatiang kha khawih thian an lo tiin ziak kal a uan ah khan number 2 ah khan spiritual thil vel a theih loh tih a awm bawk ta tuna sakhua anga chaw luan tum phei chu theih loh leh zual a ni chu chu kawng a va awm em aw tih kha ka rilru a lo awm vang vang a tin oil leh gas exploration chungchang kan sawi zawk a kha a hahthlak khawp mai a oil leh gas exploration an kalpui ah hian Ten lei an han verh ta ngar ngar hi lei hian zir nghal a ni. A thuah zawng zawng inchi by inches by inches khan eng ang dinhmun nge kha lei kha nih an zir vek a ni. Chu ri chumi an zirna report chu Mizoram sorkar ah an pe tur a ni a, an pe lo a ni. Chuan Mizoram sorkar hian an pek loh chuan va lak tur nia an la chuang lo a ni. Chutiang dinhmun vela chu kan awm dan a nia, hahthlak lawih lawih khawp mai a. Tin, Hindutva a hlauhawm kan chiang kei aia chiang in nia. Thil pakhat chiah ka sawi duh chu Meghalaya khu keimah ani ang tho hnam kawlh sen an ni. Zaintia ho phei khu chuan kawlh a nia, keini aia kawlh an nia. Mahse anti an tia Tu ber nge Hindu pathian hmeichhe pakhat hi Meghalaya khuan piang angin an ti daih tawh tunah hian. Chuti vel chu anian thil tih dan hi maw a hma awm reng reng lo. An pathian khang a piang re re lo kha eng emaw lai atang khan Meghalaya hmun pakhata piang ang khuan an sawi. Tiang chuan thil an ti zel an ti zel a pawi khawp a, chung chu beih let a ngai a, tan a ngai a ni tih kan sawi kha a lawmawm a. Ka sawi belh duah lo mai ang, a bengvar thlak a. A ngaithla leh zel pawn bengvar thlak an tih ka ring a, hriat belh chak ka la ngah a, mahse kan sawi belh zel chuan a sei lutuk dawn bawk sia, chuvang chuan vawiin hemi kan programme hi chu ti tawp ila, mahse a hman chu kal nghal chuang loin la ti ti chu chak awm kha ti khawp mai. Aw chuan.